Huba bungli na ziak tu jesi pachuaw samtlang kholalin bazar lama chuan lalngura le apasal tha pakhat ral hle chu khun khan takin anlo ti meka lalngura chuan tidaila manzana inmiranjon ho tak te kha engen chanchin ni ta zel le atia ral hle chuan no pangkha chu angai tu omlo ve anu zokero khachu adam chua zorin omlo khop mai a hantia lalngura chuan tu te tak niang mo engtia hanche chual thei mai nge mon ni leo a hanti wanga ral hle chuan antlang na kham san jengai tua chuan a munan thinga lo kha ama kan ti khopasin mi pano pangjok phei khachu a pil nial chawania mak takani atia chutiang an lo ti mol lai chuan an khopui thiam le zakaya chu man mo tak mai ron tlanu rok maya lalngura chuan makti mel zata alo mel pa chuan kan pui thiam la ni reng cha chuan engtizia iwa han man mo om em bemole alo ti ngal soka pui thiam chuan thodeu hlop chung hian lalpa meichhia kha tun mai khan a chat thata nge chanchin karon hril wat chawani hi tin thilom zia chu a hril ngal zunga lalngura po chuan ekhayo awan zia lo ve chu a fapa kha enge din mun ni vele ti pain ading chuak ngal hlu aya pui thiam chuan no pangkha chu ngai tu omani lo ve liam ti thampo anei hleinem alo ti thuaya chuti lai chuan ral hle chuan lalpa thlan lai te hangai mel sia zolbuk lama ka juk chuk thla photange alo tia lalngura po chuan chuti mo tlangwal hawin thlan chu lo lai sela thange alo ti wata ral hle po chu zolbuk lampanin chuak zui ta nga la lalngura le pui thiam po chu anin zui chuak ve ta thuaya tlangwal hawin thlan chu an lai soka thim chia tak main anin phung fel man rama le zakai te na chuan mi chu an pung khom zung hlom soi tore ro chu an wan tlang hlom ngei maya an mi thi berala chu tunge ni ti le a chanchin tak ngial po soi turan resi lowa sang hunga chu le zakai nu poi kianga chuan thuin a hoi kwal sek mai tlangwal hobin anu an zon chualai te po khan trana changa hrelowa anu chu a mule ngai to don lowa ni ti po alo hre thiam pha kher om love lunga ngolma ve thung chuan chonglu te ho chuan thri le da thanim tak mai an han mu ta ka chuan an hlauna te po chu an thei ngil vel le der to mai tu ma in an thian thita chungchang po an soi chuak to hek lowa chung thri le dar zo zai te chu an ta ni mai tura an han suang tu chin ringot point an hlim lu tuk chu om ngai na an hrelo lek zok hian ani thangkhuma chuan chonglu ta hne na chuan tuna chuan kan bum lo chau ti po in hre chiang to ang chumo in du ang nge in thri le dar te chu in kuta om ta kan laka in the tuyam te po in ti hlotlin ve nge ngai don ani a han tia chonglu ta po chuan ni to ke a kan ram kan then ve le in wa in kan chu a kang chau tu nai ro chuan heng thri le dar te hi him takin kan ram lama kan phur thleng ma sa phot turan yang alo ti ve thuaya thangkhuma po chuan ni e chu zong soingai lowa lumania lom amai ro chu kan nam dana he tiang ro luang chi reng hi chu anei tu lo chuan kan khoi ve thiang lowa chu wangin heng thri le dar te po hi ka khoi pui thiang lawang chu chuti lo zong wan doi na in min zui hlau dange atia an lalpa in ikut mor point thri le dar te kha I khoi ve turani lawang tia hril kha a hreru renga chu wanga chonglu ta po chu ti derani renga chonglu ta la chuan nui vorwur chung hian a tha lom ke manin kan phur ve kange alo ti then mai le chumi zan chuan puk chunga chuan an riak ta hloma poi ho chu puk chunga arem chang lai a chuan tluzala relo te a an mu hil zui ta bor mai thangkhu mai ro om chu anwam thei meu lova puk chunga an me pui chem chu a in a thungoi wung mai hun kal to nu te chu ngai to kir lein anu pui le fanau te a han ngai to chuaka ral ho khan an that ta vekem niang nge nia an lal nu ho khan an tlan chuak zok le nungdam mu le ro ain be se ngam chi to lova
alung chia chu patling pue tilovin amit tui chu akhap perve sak sak mai le tuna zong an hlimlai hun te chuan mual an liam zo to a then le rual tam tak te poin khovel an chua san zo ta lim takan tua le na khuala chu sen maya chang zo to sia poi ho hi an lo chua zalen le ta po ni se an kho sak zui zel dan tur chu ngai tua tham tak ni na ria engkim mai chu abula tanga an tran that le ve ka ngai don sia chorpui khuwa nuam tak ang kha chu an din le thei to kher lo wang le thok le khata angai to na tang chun har chuak thutin ading chuak ta hluaya puk chunga tang chuan thom dim tak na chuak ru them thema pon boruak wat tak mai na aron chem ta ka chuan har song song in ain hre nge nge ni puk chung boruak ipik deuh chur ai kha chuan pon boruak thiang tak mai han hi wang wang chu man hla ti kher mai le chung lama han thlir chowa ngopui kara chuan arsi te chu an lo petuar maya siruk te khiang te zong zim le pukul thanga an ti mai thin te po chu chiang lo ro in han mu theya an no pan lai te po a hre chuak rum rum mai votia a khur tak be bewa chuan puk chunga han lu le mai atuma ma se pukom na chak thim chin le chin lawa hlim thla ni om tak chedeu sut sut chu a han mu ta tlat mai le chua thil mo wang chuan ding ngal chut maya mi nge sa ti hria tum chuan uluk le zol han the ka a thil mo chu mihring ang tak mai ma se mihring han ti dona ni thei chi asi lo khan sang tak ruwa khau pui mai le dum zun mai nia hlolam ai mai makati na chu alian zok ome amit vai ni teringin amit chu a han nuai le nok nok thin ma se amit vai mai zong alo ni hau si lo rammi ni nge ya hriat la tawangin chomi a porwat lowa puk chunga chuan lu san mai han tuma ma se chuti lai tak chuan thil mu chu chele ta hrut mai le awm na lam pan chuan aron kal le ta tlat mai le ngal thang khuma chuan ngoi rengin puk chunga chuan lu san ta dai maya reipo alani lo wange puk pon ma chuan thom chu aron rita hrui hrui mai le poi ho chu an har chiang hlom kher maya an ho tu pa chonglu ta chuan enge thilom zia ni ngai ti na ngai na hriat lo mel zetin thang khuma lam chu han hoya thang khuma chuan ka hrebi khau lo mai hemi ngo huai na tho po hi ni mai the ani ati san vel mai maya poi ho chu an hoi phok sha sha hlom mai chonglu tai ro chuan huai chan chin bok moi soi le ta ka hlau hi iring em ni huai ti vel mai mai te chu enga ama ka ngai lo ve a han ti nguta a silai le kol nam chu lain po na chuna chuak zui ta nga la midang po chuan an ho tu pa chu an zui chuak ve ngal thuaya reilo te hnuwa poi ho chu an tre ta teng tung mai le lau thlabarin puk chunga chuan an ron tlan lut rok krok maya chonglu la po chu aw thot thot mai silai puak ri turin a zui nga la thom po are zui ta mi mai poi ho la chu chicha ngam om to hek su le an ho tu pa po chu an wangai sangam de lo maya thang khuma jok chu po na chuna ba chuak thuaya pukota chuan poi pasal tha chu ni khoshelawin alo le dera rang takin a boy som ngal sok soka reilo te a pasal tha po chu run tria tria chung aron meng chuak diara thang khuma chuan tuivotin luwa chuna han le saka chonglu ta po chu aron har chiang ve ta deu alu chu dom wang wang pa hian ilo mu ve manem rap thlak takani achak dane mem kha akut khin khatin min khai ka nga sang tak tangin leya min thlak le ni atia aw chu pa ngai vio ma se amit mengero apa ngai lo hle thunga aming a de ruai mai chonglu ta bok chuan I thu soi kalo oi du lo kha kalo a hle mai tuna chuan I thu soi dik zia po kamit ngein ka mu ve ta chu ni hi atile chur chur mai le thangkhuma chuan he ngo hi ngo huai sar tak mai ni ya keini ho nge nge point country in kan tlo po ngam ngai lo wani he ngo a hian mi tam takan bo to an chan chin hriat zui awm ngai lo wa keini po hi nungdam kan chuak thengem te hriat lo ve a han tia chonglu la chuan kandam khu chuak ngei turan yang helai hmuna hian kan thi ni vai chuan inlal pa ba ka I thian te zong zong chunga thil thleng tur chu nang poi ni hrian ni lom ni a han ti deuh khol maya thangkhuma po chuan bu hmut ba hian hriae kanlal pa le ka thian te na zong zong kuta
kakuta ain ngati ka hriachin atidam rai maya chonglu ta chuan chuti ni chuan nungtama kan chhuat thei dan tur ingai tu ve mai ani ang chu ti pain muang chang chuan ding chuak trui maya alu te chu oritlu kina hria a beng te la chu akiu vung mai bok chumi zana chuan chin khatte po chingzui le to lovin an tlaiwar ta thak maya khualo war ta mo tia ain siam sok soka thile dar tam tak phur chung chuan anom na mun chu an chua san ta wang mai ni don kholama chuan lal pahni te chu aril ruwa ve nei ro ran chungin an lo om ve me ka lian che wa chuan pasal tha te chu an zu khlot linga ngem tin angai tu ro rau ra mai chutiang bokin do hle po in thang khu ma chu dam takin ron kir le angem ti chu alo ngai tu ve mek boka thile dar khang zo zai te kha himdam takaron thlen pui chu thil hu phur omani zia a hre chiang hle boka laldangin ano hre chuak ve hlawani phei chuan boina an tok ngei na ring bok lian chewa chuan do hle hne na chuan engtik nge an ron thlen the irin le an thang rei ta viau mai min bumte ni vai chuan tuma ka zua don hau lo chawnia a han tia do hle chuan kami le sa te nun na hi kangai hlusin ka bum che ingai ni chuan amo ka phur nge tura lom iti tin min ti don nia alo ti bung hut maya lian chewa chuan kan la hriang chu ati ve bok do hle ro chuan engtin ma achang zui du talova pon lam chu athira angoi zui ta vung mai samtlang kholal in komcha lama chuan aral hle le lalngura te chu khun khan takin lo ti du na aral hle chuan lalpa kalo sai fiam to ang deuh khan mani loka kan huiliam tak mei chia kha ila hrianga kha mei chia khan a papa thi santa ni kha isia tangin kan nu nen hian hele chen hi kan lo in pom ve to a ma se fareng kan nei theilo maya falu hlovin kaleng mayang ti po ka hlau hle lo ve remiti chuan no pangso fa tan lak mai ka du ni ati chara lalngura po chuan ani takmo rem han ti lo na po ka nei hran lo ve amai ro chu kan pui thiam te nu pa son an rem ti ve me udonem niang atia aral le chuan an rem ti mai chuan karinge an kianga po ka soi to nge a kan lalpa thu niang chu an ti khamo atia lalngura chuan chuti ni chuan ian kol po niang chu pasal tha thajan hnuya nge seilian sela tha takange ati ve tange nge a ral le po chu alom ru hle maya fa otem emin hele chen hi an lo om ve to nia chutia fa pa han nei mai tur chu a hlim ru hle mai arila ra chu ni lo ma se duat tak en kol nge po tum khop mai an lalpa hne na chuan lalpa chutianga nangin remiti chuan ani le khoinge kan pui thiam te in lama chuan kavaleng pheizui mai teang kan nu re ngalom don mai atia a thauta hnuaya lalngura po chuan nie thatakini enkol donia alo ti ve boka ral hle po chuan ka fang takin ka enkolang ti ka ti ama che hatia le zakai te in lampan chuan a chuak zui ta ngalani le zakai te nu pa in ral hle thu an han ria chuan hlim tak main chutia kan lalpa berin arem ti hnu keini tan han phal lo ngut thu om lo ve a thu shima I thazan hnuya aron seilian ani ngat zongin midoi lo tak zong alaron ninge yang le amit meng reng mai hi dang lam mai mi huai sen tak po alaron ni mana alo ti ve sura ral hle po chu ahlim tange mai ti chuan chumi tlai la chuan sang wanga chu la in anin lama chuna ho pui ta nga la ral hlean ina han lu chuan anu pui chu lo phok hle maya a pasal hne na chuan ral hle kha tu fa nge ron roi ho tak mai mi fa te hi iwaru ni lo mo lo thon mel takhin lo tia ral hle chuan he no pang hi tu fa ma ni lo ve anu le painan boral san to a enkol tu toran nom lo wang le fa min rin sak thei si lo wangin fa tan karon ruai ho ni hi tin thilom zia te chu a soi zunga anu pui chuan ani chumale chutianga kanlalpa berin enkola phalta chuna tha lom isia tangin kelain fa ka keng thei si lowa ti hian fapa kan nei ti na ni maya phor mel tak chuan anti vele hnuwa ral hle chuan nie ti hian fapa kan nei ti na ni mai atia an hlim mel khop mai
samtlang kho pasal thate jinga na hi chuan ral hle tluka sa le ral hmalal le khotlang ina an thlamon pui hi anom khera om lo ve mi khoi sen le thin phut po nei lo tlom ngai na ko nga po mi te chung en hania nu pui po nei ma se awan duai siamin anu pui hian fa reng hrin sak thei ho lo maya fa otem emin heile chen hi lo leng ve ta a thian te lain fan nei sup to kholaya an han len chua puini khuwa te hian fa nei ve thuai chak ro hle thina khuanu laka po avoi ro lek thina enga tinge fa kan nei ve thei mi lo le tiangai to ruk chang po anga mai ro chu anu pui hian hreoma tiang ti hlo e ma wangin fa o thui hi asai chuak du ngai lo wa ama tluk zetin anu pui po hian fa nei hi chak ve zia a hre ve tho sia ma se khuanu po hian ain sang rek bik lawani yange ti turin an be se lo lama tangin fapa du om tak mayan nei taring maya an rilara an fashin tak ni lo ma se an hlim nai ro ane pha chuang hlek lo mai ral hle point hlim tak chungin tuna chuan pa kani ve ta tak ati chuak ve ta hial rengani chutia fan han nei ve ta chu thinam khopeng te point an ron lom pui liama vanen ti thu te chu an ron soi sap mai an khoputar fing zet mai le thil chik mi tak sang nu ta po chuan ral hlei ifapa hi khuanu pek che ni nge hi mo aron tlangwan ma nanga iming hi alaron khum don ani tina soi chuak ve hi ala sang nu ta me wena chutianga han ril ta mai chu ral hlei te nu pa po an hlim ro ema chutiang chuan sang hunga chu samtlang kho pasal thathazar noya aron sei lian ve ta ni ngopui chung chu athim cha mu maya mudona an mei pui chela chu arem duak to mai ngai thathlak lo zet main boruak la chu are hinare wong maya chu ta le an ria buk chung zona chuan chhum duk cha tak mai hi aron tle phei del maya reilo te a chhum chu thong lei virang mai naron vir tamuk mai le enge mo hi aron risuau maya chumirwal do tho chuan an buk chung zar po chu boruaka chuan leng thlanga lok mai thang khoma mutui lai chu a har ngal kok maya midang po chu aron thu chuak ve ngal sap mai an buk chung zar lo ta ho lo mai chu makti takin an en he hoa ama an thil ton kha na thei ngil hlom hek lo le launa chuan an thawaron man ngala an tiril chu a khor der mai che changam la anum hek lowa chonglu tameu point che chhuwa zai chu arel theilok bik lowa ma se anauta howin an hlauta ke ma chuan ain ti pachang luya enge ni vei tina mutna bula silai tun chu hanbana pona chuan chhuwa pa chuan tu tinge nia enge in du in ngam chuan rein lan ta cheu ngam le ngam chu ilo in sual te ang ti na in ro sa zui chiama thli chu aron tho huka kutwa thlur mai hian a maya tak mai charon beng ta chur mai le chonglu la chu apai chon mai bok thinrima wanga tlak bab chung chuan in mi han ti dan vei chu le ka hlau choi moin ti ni mo ti paina silai chu a met puak dur maya thom po chu re zui ta wang mai le jing kho lo wara mut kham lo tak chungan tho chuak sap maya phuro tak main kal tur chuan in siam le ta chungo pui sang mai chu an ne lo ro hlom hle to maya chua san thuai thoi mol chu an chak ro hle to zo kani kalnama an kong zo ngai bukha an zo le ngata ma se engti zia te kher nge moni an kal so thei ta reng lo mai an kalna hnuwa te chuan an chuak le nol mai thina chonglu ta chuan aril ruin hei hi chu ni chin khan kan kalpel to nge in ka hresia engti zia nge moni le atia amak chu ti thei khop mai chun lai ven zet alo ni po chuan an kalna nga ya hlir mai chuan an kual tamaya atoba phe chuan kal ngai na hrelovin an thuta top mai poi ho chu an bei dongin an hlau thong ro hle to zo ka an ro phur te po chu an mel tha pe to manglowa an thin la chu a chelur to mai an ho tu pa chu omlo phei selang chuan thang khuma chu an thadu to nge yang le aruk tak chuan thang khuma po a bei dong ro ve hle to maya lunga ngo chu nungtamin an chuak theilo mayang ti chu hlawa don kholal ina kolbun mek an lalpa le thian dang te kha angai tu chuaka bei sei takin an lo thlir ni tin thinom sia an hun tiam chunga an ke le man lawani ngat zongin
an lalpa le thian te chan tur chu a chiang sa reng mai sia lunga ngo chu an soi ai te na lo rang jok mai ango la azawina cha tha hle mai bok si lengkir sang tak tak te korwam thuk tak tak te zongai chang om thin bok sia chutiang kara sa sang la om tak tak ton fu pal om thei alani cheu mai bok ma se chung zong ai ma chuan lunga ngo huai chu ala tor hlel om jok fo mai chonglu ta chuan beidong tak chuan keini ai ngo chuan henga pui chanchin hi i hre zo kanga haram chin po i hrelom ni he hmuna tang hian engtin nge him taka kan chhuat theyang tin thangkhu ma chu han zo ta thangkhu ma chuan he ngo tang him dang taka chuak tur chuan wa nei na chi kan ma muang alo ti toi tak mai sia a be se yang chana mulo ti hria tak mai chonglu ta chu aner sak mai lung oi lo mel zat chuan akal son zui ta ngala chulai mun chu chuasan vatan du ni si chuan thut reng ringot thuam hek lo le phurlo tak chungin kal chu an siam le ta chonglu ta chuan ma hroin anin zui le ta nak nak maya amang bokin an kal sot mo hle maya ari artui phuran soyang main an kal so thei reng reng lo mai khuala chu atlai tul tul maya ngopui hnoi phei chu athim tran ti ti der mai chonglu ta beidong han hoi kwal chuan an chhak luka puk ni om tak chu a mu fu ta hlok maya chu puk chu ari anan po thadon leina hrenge nge ni midang hna chuan khilai puka khian i han chho te angu ria buk swal chop le ai chuan a thajokin karinge hatia pukom na lampan chuan an chho zui ta ngal midang po chuan an zui ngal thuaya an rin ai dein puk chung chu lo zawa abul vel la chu afai hlo mai le ngal van nei po anin tiviau reng ani chonglu ta chuan anaute ho chu thinga fom tira a thenin tuyan lo choi boka thimchia tak tak ma jan ria pe man tumin an che zung zung bok chonglu tai ro chuan puk chung vel chu alo phangkwal thuak thuaka amai ro chu puk chung ril lam chu me chelne lo chuan han lu mai chi lo ni hau lo mai a thim hian a thim phui mup maya bo ruak po arim chele renga chonglu ta chuan naktuk lama la chian zokila thange atiril ruwa midang omna lama chuna kir le ta thuaya anaute ho chuan zan ria chu an lo pe fel diam towa an chawin an ril la chu atram na sato mai sia muang chang lawin zan ria chu an siam zui ta sok sok mai zan chu are vung vung maya puk chunga chuan mei pui chu an chepal hlu abok chuti chung po chuan an mei chem chuan a en thui fashion lo hle maya muthil po chu an hu phur hlom hleya ma se an taksa chu a chau tong khong to ema wangin kar lawa an mu hil ta thuaya an mani ti boy tu omlovin tui tak chuan mu hil bor bor mai jing kho lo wara an han tho chuak chule an thil mu chuan abar khai chiang nge mai le pu kong ka chu lungpui lian em mai chuan alo chin muk maya mishing tan chuan a khoi han khoi che zo rual la ni hek lowa makti em in an en tlok tlok mai tu ti nge ni tang le zan lama an mutuin eng thom ma an rebok si lo eng titia chu tiang thil chu lo thei mai nge mo ni le lunga ngo huai chuan a top thlengin a zui zel donim ni an ril ru chu zona hlirin a khatani ber to mai an mang chu ang tak zet to ni thangkhu ma tak po chu a beidong ru ve hle to maya chonglu ta hne na chuan tu na zong nungdama kan chhuale thei po karing lo ve he hmuna hian thi turin kan kalani ber himo ati chuai re maya chonglu tai ro chuan kan thei top kan chuang chu mole beidon nan chuan la ma deuh lo mo he puka hian luna chuan chuana po om ngei turani alo ti ve thunga beidon mai chu atum lo mel kher mai le puk chung chu mai chanen chuan han wang kuala kil khata chuan ro ro engemaw za thi lo om reng mai chung ro ro te chu a han en chianga lu ru te malpui ru te alo ni nuai mai hlom tin pukil khata chuan silai a kom po moi chevek to le chempui tu ek bur to te ipte pui moi to tok te chu a mule ta zela chonglu ta chuan heta hian tu te mo chu ke mani ang bok hian alo tang khang ve to ni don hi a tu te tak chu ni ang mo a tiril ru rau ro maya he puk hi an chua san thelo ni vai chun mabak chu chumi te chanang tho chu ni don ti la a hre chiang hle sia chun lai vela lo ni chuan puk chung po chu an fang chip chiar hle to mai chuna tu ro mangero an mu zo der lawa ei tu la chu an nei tlem to hle mai si
ni khat bak an dai to kher lo bang le abak chu ril trama thi hun nga ni tong maya ni lai liam le nuwa chuan che thape po anom to meu lo wa ei tur la chu an nei to der mai si lo tuero puk chunga chuan aluang lut hlova an ril tram tong khong to lama tui chu an vain le cha ringot zela an puar pha chuang der si lo an chau chia tak tak ma in chonglu ta chuan lung chu lum sona han rota an thanei zong zong som khoma an han be ngial nuwa po chuan lum son chu soilo a khoi po an khoi cha zo der si lo beidong takin pu bang heng chuan an thuta hle hle ringot poi pasal thate chuan thangkhu ma chu an horu to ema chulai hmuna chuan thi turin a hruai lui nge nin an ring tlat to mai tha mai po chuan hnial to lova amai ro chu an hotu pa chuan adu ve tlat si lo a thian te hne na chuan helu sei pasal tha hi tha kherangai lo ve rei takadam to don chuang hlei nem atia an hotu pa soi chu adikan ti rualin an ni ngei po chu an dam kho chuak bi kang em ti an hrebik chuang ho si lova ni liam le meu chuan tu ma che chang pe anom to lova zun jong tur tak nial poin an tho chuak pe to lova chaw tak chunga an thok ve ram wang chau chuan an dam ve ni ti an hriat chau to ni pu chung la chu ek thing le zun hing rimina khata awi thang ngor maya thok po ahar san ti tranta an ro hlu phur te po chu mel po an mel tha pe to lova chung thile dar zo zai te ai chuan chawai khat ei po an thalel jok to ni an tan chuan thile dar te chuan lutna reng an nei to lova pakhat te in an thita pheu mai le atoba phe chuan chonglu ta le thangkhu mate pahni chau chu nungdamala chun hanita ma se an ni nge po chuan dam kho chu an ring bik lova beidong taka anin dom kun lai chuan chonglu ta chuan thil rap thlak tak mai ngai tu chuak ta tlat mai le a thil ngai tu chua chu thangkhu man he na chun han soi chuaka thangkhu ma chon rap thlak lo ti hle mai chu poi pasal tha chu a tai mo ati hial zo ka ma se chonglu ta chuan kan thian te ang mai he puk chunga thi hi katum ve hleinem kan dam chua theina tur ni don phut chuan engma hi poisa ka nei to lo ve hatia thangkhu ma poina tir lama du lo hle ma se dam kho chuna tur kong dang reng an hre si lova atopa chuan chonglu langai tu na chu atrom pui ve tange nge ani phuba bungla na ziak tu jesi pachuau si pui kholalin chunga chuan arolura chu apasal tha te ma chuan alawin ro saku ku ka athinur chan bernia lang chu khatianga thangpui te nu fa zui turatir ngarbonga te ho lo chama anon kir le ba ka an thian te pathum lain nunan chan wanga nia rolura ngai dan chu anilo na samaya ngarbonga te ho chu thinrim takalo an khumin pasal tha chu inin ti ve bokania lo cham bokin mo iron kir le tak ni nge nia thangpui te nu fa chu inwa mulo der zo engtia meron hungam zo nge mo in ni chule mani thian te po changam hlei lo cheu arang theyang berin chuak ngal ro alo ti tun mai anal pa tong kam chuan pasal tha thin lung chu a vit zar maya ngarbonga chuan na po atirungang mai engma phei chu asoi chuak du lem lova ngoi rangin nal ina tang chuan anaw te ho chu a hruai chuak le ta zo ka khon bolu pa te chuan anal pa chu atima mai nan hria ngarbonga chu an pasal tha chuan bor ber mai sale ra laka an thamon pui berania tlangwal dang te ha fui poranga buaina hansiam du mayang ti chu an hlauruk berani amai ro chu anal pa kianga chuan an tlangwal te thlawang ho zonga tong chuak ngamero chu an ho lo thung ngarbonga te chuak ta khan anal pa na lo ti dana an lom lo zia thu hlir mai chan soi chuaka then khat phe chuan pem chua san hi an du thu te thlengin an soi chuak ta hial mai le walupa lon che vai ro chuan tlangwal ho hne na chuan naw te wo in thina urvia wani point kadem ho lawang cheu tunari chuan kanal pa hi a thina uri ema chongkampo adu tui lawani hi nakina athin urte hare huna chuan athu soya wang khan ala in chhir jok donani keni chuan lunglawa ila lo te angu keni lo chu rin tur dangane chuan lo hi a han ti dap dapa ti chuan mani in lam theu panin anin then dar ta hlomani
ngar bonga chu anin lampani na kal mok ina thlen ve le apa hena chuan an lalpa ina ti dan zong te chu asoi chuak ta phiar mai a hmelen reng poina lung oilo ti chu a hriat hlia renga apa hena chuan kapa kanlal hi pem chu asan wang ania ka du to ni khon bolu pa te ma khatiang khop khan min tong khum du nia ka ngai dan ani to bik lo ve hatia apa chuan kanlal pa po chuan ati ang lo ve bokani chumole in thei top in chua nun na hial in chan phania chuti chungpo ala hra thiam du lo chu a in ti lalwang bak bani su aro rel dan reng mai hi ka kham tok to e heti hrim zongin kan la pem san dai don nia tina phapa chu alo pui na sa ve hle maya ngar bonga chuan kan ran hul ang te hi ati ri ral dan tapila kan bole balte po kan phur thei don chuang lowa amai ro chu kong la karin tur faisa tam tham takero in ring lok thungila lalngura khuwa samtlang lam hi kan pan wanga chute tang chuan dule khothlang lam kan pananga kan kal zel mai ni ang chu ti na ngai dan te chu asoi chuak nga la apa chuan he thil hi ama de tang toin ilo ngai tu fel vek to ti na emni a han ti khawa apa pa chuan o ka farnu chunga ache dana wang khan ka thin rim hi ana re thei tak love phubalak dan tur ka ngai tur fo thina sin chuti huna chuan kan nal hi kan pem chua san nge ngai don ti hriain samtlang kholama po kaloba jin ru fo to nge sin an lalpa la so afelin kan lal len chuan an mezia po inang lo takani atia apa po chuan samtlang kholal lalngura te sa chu lal fel tak an ni re ngalom pasal tha po anga hle takasin kanwa pe ma na nga min lo lom viawin karinge ative ta chur mai chumini tang chuna ruk theyang ber pem tumin anin bua sai ru ta char renga rawlura po chu athin ura re nuwa chuan a pasal tha te chung a khosak dana wang khan a in chir le dewa a khon bolu pa ro thanga chu ngar bonga te hena thupa choi turina tir ta hiala ro thanga chu ngar bonga te na chuna vakal tangeya ngar bonga pa chuan tha takina lo chhona ro thanga chuan bonga pa heile kan lalin thupa choi turin miran tirania ifa palaka khan tong kamalo chak chuak na dewa kan lalpa po ain chirin azakaru khop maya kati paliaw liawani ngar bonga te khan min ngai thiam te se hatia poyati na she ompo ti khopasin tin akal chan chu a han soi tlang hal thor maya ngar bonga pa chuan e chutianga ngai damin dil po ngai san love lalania eng ang point kan chunga thinur ma se ho thei kan ni hleinem kan lalpa po ril ru hadam takinom sela ngar bonga hne na po kalo soyange alo ti bo bowa ro thanga chuan nangni pa fa nge kan lal chunga in thatna hi a thlon haulo wangle tuna zong ril ru po veng ta huai mai kati khonge mo ama bonga po hi omreng le hatia ngar bonga pa chuan kha sathel hlo mai ka tur zong na chuak ani khamo a hantia ro thanga po chuan e ani chumole pasal thanga ania lasia zol tai moti tur khopin salaka akut hi hui maya aron hlotling hole nge in karinge ani le khonge keipo lalin lama ka bakir ta nge hatia muang changa ding chuak tuin lal in lampan chuan akir le da nak mai zanrian bar lain ngar bonga pa chuan afa panhena chuan ro thangani na anin biak dan zong te chu han hrila ngar bonga chuan kapa kan lalin ngai dam min dil chu a thae ma se chu wangu chuan kan ru manna te hi asukuk pha turani lawang pem tur chuna rukin kan bua sai ro reng tho turani hatia mina anrin hlelo theyang ber turin anin bua sai ro sau bok sial le vokero han pem chua pui chi ni hek lo le an om turin an hnu chi atok maya an bole balte po an theyang angin an dekrala ngoi reng nan lalpa chu an pem chu asantani rawluran ngar bonga te chung nan pem bo san ni te han hriat chuan athina ur hle maya hetianga apasal thaten an pem san zel ani zongin aro puina po zoi na chuai tel telanga khodang lal te poin an ron zuam pha mayang ti chu hlawa an chhewe lal zinga raw hi chuan lal chakle thil ti thei de bera soi ni thina ani na takai ro an soyang em choni bi khau silo
tuna phei chuan pasal tha ti han soi tlak khuwa hian anom meu to lova anin nga na ber ngar bonga laina pem san ta sia saleral ma tunge ama chuan ta kang ni athinur laya alo tongna lutuk chu a in chhir tan ta der mai le samtlang kholal in lama ve thungero chuan lalngura chuan ami kholte chu dil chu takin thiram zia chu alo zot ve meka ngar bonga pa chuan kanlal pa zong shona sheom e mani e mani thudu takani pialama akhua le tuita chunga ain luling le lutuka keiniang mi chia tan chuan shon reng ngai na om thlot lopani tin an pem chan te chu asoi chur chura lalngura po chuan alo ni tak chu le innal pa chanjin an soi hi kaloral khatriat veri ruaya lal thatak zong ani don lo top chu alo ti chur chur mai ama bok chuan khothang lampan zel lovin ka khuwa hian ron pem taula ram huala ka siamang cheu tin a khuwa cha mai tu chona han som fiama ma se ngar bonga pa chuan lalpa imi somna chu zaum kan tin kan phulo tak zetanie amai ro chu I huwa thuni lo sela kan lal so alung oilo wanga pem chua san ma nila ama do dal zonga kutlek kherro tha kan tilova tin in khuwa po hi phim khurhiau turin ka du chewani rolura so poisak nei lo le lal du am takani so hatia lalngura chuan angamani chuan ka khuwa hi ron run tun chin te reng selamole arinang chukan ni hau lo wang le hatia ngarbonga chuan lalpa I oilo mai theya rolura son poi ho thurol pui hi a hre hau lo wang ril rumak sak tak hi purawa ama tana thatura chuan apu zon po ni se a that hre hau lo wang alo tia lalngura chuan in soi mangin anung chang chu asim thoi lawani zongin a khuwa le tuite poin an pem san vekin ania karin ni khuwa le tuite chunga lal shot lutuk le chin tok nei lo lutuk zong an ding chuak ngai lo ve a han tia chumi zana chuan rei tak thlengin anin kom tlanga ngarbonga pa chuan rolura chu thutam tak a hril nge nge ni atuka chuan ngarbonga te chu an tumram khothlang lampanin anin phur chuak le ta lalngura chuan tongkam tha taka thlain tluang taka kalzel tu chon tu sakna a han hlan zuya ngarbonga te chu ko chhuwa lampanin anin phur thlata hnak hnak mai hun le ni herliama thlasik boruak point kian zai chu arial le thanta der mai le poi pasal tha chonglula le akoi te chanchinero hria zui tu reng omlovin pualenga thlang tlan soyang main an re zui ta wang mai le anram lama chuan kirle tikni reng an nei do lova ngak lel taka an mani lo thlir tu an nupui fanau le an thian te po an be dong zota chonglula te chuan engthil nge an juk ton ti hriat ni hek su le rin thu mai lo chu soitur pon hrelowa mi then kha chuan lusei pasal tha te kuturin an boral ta ni an ring ro fur hloma don khuwa chu an manga angtan ta hle mai lian chewa chuan do hle ne na chuan thinur tak mai hian dot min hrilani ichipuiten ka pasal tha te chu an lo that juk nia le atia a thinur chu ain ro sa zui chiam mai chumi hnuwa chuan opa ngai tak hian ente tuna chuan kan hum tiam po aral don ta khi kanin tiam na thu te kha I thei ngil lawang chumo a han tia do hle chuan ka hrie ma se thlasik po laral em lo hi mo relo te chu min la ngak turani yang har satnan tok te po ni ma na a han tia lian chewa chuan kami le sa te thin rim zia hi hriem phubalak tumin chian cham hial to sin an salman zong zong te po kan pasal tha te phubalak nan an ti hlung vek donani nangero chu lalin yawangin inun nakazu asakang che hatia do hle chuan kamile sain man zong zong te kha chula anni aya ke ma hi min that jok ro lal kania he thila hian amo zong zong po ka phur tura lom atia lian chewa chuan thinrim tak mai hian e chutianga thi du phota hnu kati hlum em ang che ni e itan dam poinom zia nei do chong hle nem tiro itu ange chuan ni ro se hatia el sen zetin anui zui huwa hu mai don kho pasal tha te chuan an salman te chu lalmola chuan an kai chuak du maya mi pui te chuan an chetin reng nen an lo tonga chilo chha khum to kanom boka poi pasal tha bumro pui te la chuan
nil omna nei ho lovin an vin tur reng bok achang le an talfia ken chuan an han vole thuai thina an tan be sei tura om to lova poi ho laka zangena dilla chu vut laka voi ang chawani sia an kut thak chu an se poi ruwa tur ngot to mai ni nakina chon lal ina tang daw hle po chu an ron chom chuak veya ani zong lalani boka engtin ma anti ve lova lian chewa chuan khaile ni chuak te khi han thlir te ule tun bak chu I muto don lo ti hriala I du do kini thlir theang trong el tak mai hian a han tia midang ho chu an lo nui dur mai do hle chuan lian chewa chu mel tur khui chung hian lian cheu he hi hre rengang che engti kai mo chuan kan chunga thil thengang che hian in chunga ala thleng veang I pasal tha ten kami le sa te an tiang che hian I mi le sa te chunga po an la ti veanga kan torang hi in la tuar ve don ani nang nge po keyang hian kolbun chungin sala an la hruai ve chenga isal ta na nge chuan ti hlumini veang nang ni ang em hi chuan kan salman te chunga nun ro na kan lan tir ve ngai lo wasin mal point azong lawang chea chunga pathian point bok khopin a thlir hek lawang che I khuwa hi meiwa pa ala changanga imi le sa te ruang chu chungleng sawa ten an la tla nang lei thla te thlengin he ka an chia hi phurang cheu atia amit meng te chu awar pup to mai a melom dan te po chu rap thla khopina danglam zo to a poi ho chuan an hlau ta hle maya he mi hi mishing poni don lo hia tha thiang po wani su an tiril ruhloma lian che vai ro chuan lau angalana du lo wangin zawak lo chungina han thren saka do hle ne na chuan ian chia chu nangma bokin phurang che tin ke lian che wa hi tu sala ma ka ta ngai bok hek lo wang kalal naram hi ka zau ze langa lu seiram thlengin kala lu donani atia anui zui ta hu amai poi pasal tha te chuan an salman te chu an hnung khir ngawa ain do te inan din tlar tira anti hlum ma chuan do hle chuan ami le sa te hna chuan ka khuwa le tuiteu heta hi inlal pa ko me tu ma kha zam reng suang cheu pial rala hlim takin kan lain mulenga chuta chuan kan thian te le kan puile fanau te nen hlim takin kan cheng ho to don ani tuna hian kan salta na ta kan zalen to ang tin han tong thamuana chutianga annalpa mel an han muwa an thamuana o ka nge mai an han riat ta ka chuan chor pui khomi le sa te po chu an thamuang song maya an hlauna te po chu vombo ang tua kinak yang zauta zam mel pu hau lovin an thina mun tur pan chuan anin zui ta nak hloma ato bera do hle po chu adu thu samang in aluan tan sakve ta ni poi ho chuan an mi tha te ruang chu dai pon an paya an luero ko chua an khai then nol mai chaw a kinan tlan sup maya no pang ho la chuan diriam takin an vom then nola chutiang chuan do hle le ami le sa te chu poi ho ku ta chuan an lo thi tang nge ani chel ding tu om lova hun le ni herliam bek chuan for le thal voi tama herliam poya thingna te po ron chor novin an tlakol le thina chutiang bokin no pang no nula tlangwala kumu polam jok te point ring nun hun bi chiar liamin mual an liam ve reng bok chutiang chuan ring nun chu angai tein aron her chuak le mai thina ni tuna chuan sang hunga po thingloi fomrual hial lo ni ve ta no pang thang duang le fu ke sol sei tak mai ania arwal puite jinga po alian fal nal mai awom khabin tharum la chu anga na roe ral le te point an chuang ru ve hle thina apa hian ramlama a hruaina sa thil chi sang a zirtirin mijing omdan turte aya upa te thu nial lo tur le mi poi soi lo turte tlom ngai le hoi sen konga rual el turtein a hril mol ringa sang hunga point apa thu soi te chu aril ru chona wong reng thina anung chang le ami zia point walu te mit atlung hle thina ani hi jong apa dong tholin sale ra laka kanin ngana tur alaron ni nge do ne antiru hial thina ni khachu sang hunga le athian te chu sakhilu yan ti maya chuan chakai khortumin anin zui thladam dam hlom sakhilui hi khuwa tanga lungvom phak le ka hnaya omania amun ma nuamin athobeng tha em ema
ngate chakai le chengkol ilo fashion po tamin naupang hawin luilam chawhmeh zon nan beran hman thin ania sang hunga ten sakhilui an jok thlen chuan an kuk ngal roya midangin an lo la kal khal lawani ti an hriat hnuah phei zong an lom ro hlom kher mai le anin phel sok soka tuya chuan an han cheng hmasate teya tok fangan chen hnuah chuan chakai an khora a thenin chengkol an khor boka an ri ve le lu mai an chakai khor zo chu tuyan han cheng le teya chawhnu tlang her hun om vela chuan ho turin anin siam sang mai ho tura anin siam mek lai chuan an chhaklama tangin sakei rang trial ruk mai chu aron zuang thlata thur mai le sang hunga thiate chuan sakei ti le lau thlabar tlan chiat an ruala sakei chuan an zinga pakhat chu zuan thluin a bo bet tarun mai sang hunga mang ang chuan launa chang po hre to lova abula thingbunga hmuhma sak ber chu lain sakei lua chuan a han vuwa chuti pa chuan hei kiang ro ka thian pa ka se su tin hau zui mol mai sakei chuan ahma mi pano pangding chu a han ro ka a room khum chhur mai bo ma se sang bunga chuan launa chhete po nei lovin sakei lua chuan a vozui zat renga a thian pa chu tlan chhe chana tum hau lo mai chuta sakei po chuan za ngai ni te che kan yang chu kong chaklama chuan azuang chhole ta thura chul pikara chuan apil bo zui ta ni sang bunga chuan a thian pa chu soi nok ba hian luaya tin han ko zui mol boka nakina chuan a thian pa chu alo arpui mit men diara sang bunga mel han muta ka chuan aron meng chuang ngam ta chawa makti zeta hoi chua pa chuan ehe khoya nge sakei kha oma min se tai mo katia ka hlau zia chuwa ha han tia atong te chu ala khor der mai nie a hlau zia chu a mela po lang reng sia sang hunga chuan sakei chu akal bo le dai to isa hi ya ai chak le lowan yange alo ti thena luaya chuan mo engwang nge ei chak lo mut bi kang tin han zot let hu maya sang hunga chuan ka shebik nang i cher che ma eitla ka ngai lo che niang kha zunte che ni mo ti paina thian pa kap zone ho thlapon mai chu han ko ka anui zui kia mai luaya chuan arang fashana kap chu hupain sakei khan min zun khumalom alo ti ve ngal mai boka sang hunga oilo lutuk chuan ka oilo vea sakei na zun khum om lo che maya i hlau lutukin zuni che ni zo kha o ti paina thiam pa chu anui ta chiama loya mang angle mual pho hlau bok si chuan ani sang hung mi sual pa zon chu ka che nge alom kan thian te kianga chuan soimi asuang che i soi vai chuan apa ka bil tir nge yang che tin a han vo vai panga sang hung la chuan ipa in apa huai jok ipa na ngam teulo maya alo ti vele mai boxia loela chuan phur zat mai hian chuti chu insual tirila a huai jok chu an hriat mai dona lom a han ti chuak phong maya sang hung po chuan nia kanin sual tir donia ipa khan apa ku jung te po ni lawang ti pain aip te chu la kholam panin an kal zui ngal de mai luela chuan aron zui pa chuan a ne om maya ala ron ti fana khatia sang hunga thian te tlan cheta kha hawanga tholop hlop chung khuan lu ta anwa ne siamin an kho pasal tha ral thiawa sa chang tur nen anin to khlo maya ral thiawa chuan chutia kholam pana no pang ho ron tlan chhe mu chuan alo chal dinga engti jiange inwan tlan chhena sawe tin thilom jelo zo ta no pang ho jinga pakhat chuan rang zet mai hian khu ta khuan sakein loya sia kan hlau lutukin kan tlan chhe san ta mai ni tin thilom jia chuan han rila ral thiawa chu ding bar ngal zet mai no pang ho ne na chuan khoila nge sakei chuan ase a han ti thuaya no pang ho chuan sakhiluya khan chakai kan khora kan ho don trepin sakei kharol lang thutalom tuna chuan asa po ei zo vek tuang tinan lo changa ral thiawa chuan ole tikhan tlan zel taula loi pa te na chuan chinin han ril don nia atia no pang ho chu man mo takin tlan liam le tanga lani ral thiawa chu sakhilui lampan chuan man mo takin tlan thlawe tanga la chutia sapui aronin lar tamai chu mak atiru viau maya sapui siwal kan kalona chin po arei to viawa sin mole atiril ru thamul mol mai
naupang hawero khat chu an tlan chho zela luaya te na chuan an tlanu drok rok maya luaya nu thangsi ni chuan ohoho engti ziang nge ni ta inwa ha om hlom ve alo tia naupang pakhat chuan nu thang luaya kha sakena sea asa po e zo vek to ang han ti ngal tong maya chu vele thangsi ni chuan enga in thian pa chu sakena se mo ti paina ding chuak hluaya naupang pakhat chuan rang zet mai hian o kan ron hodon lai takin sakena ron zuan thluto palom tin lo changa thangsi ni chu amanga angta man mo takin pona tlan chuaka thinum khoweng te chu thilom zia hril ngal zunga apasal vela chu alaron ho boxi lo amang chu ang ngei mai le karlawa pa le tlangwal ina umang ang te chu aron pungkhom thuaya thangsin nu le pa te baka apasala chung te po anon lang ve thuaya thangsin ni chu an tong thlamon mol mai tlangwal howero chu sakhilui lampanin anliam thangal zunga ral hle point thilom zia hriat vele silai ni nain pu chuak ngala sakhilui lampan chuna tlanin atlan thlok mai anu puila chu omhuna chuan alomang ang ve hle maya an papa nei chhun chu sapui laka an chan mayang ti chu an hlau thon berani ral thiawa kha man mo taka tlan thani boka karlawa ko chua po chu azuk thleng thlamai renga muang chang lovin sakhilui lampan chuan atlan thazela ma se thui po atlan hmain sang hunga ta thian dun nen chuan kong laka anin tok ta lol mai le anni thian dun la chu oyom lo khopin an himpial mai sia an naron nui chaudun hok zui le ta ngala ral thiawa mel an han mu chuan makti mel zet hian sang hunga chuan kapural thiawa chu khoyangi kaldona sai chang don emni tinalo zot he hoa ral thiawa chu anuya zaru boxi nui thangam che silo chung hian enge thilom zia ni ngai sakena seta chomotin karon kalani hi nangni thian dun la chu in himpial boxia ati chuan luaya chuan sakei khan min se man lowa min zuan thluwa chuti lai chuan sang hunga hian sakei lu alo wuak sak wak maya sakei chu tlan chhedai lom alo ti sok soka ral thiawa chuan oi harsa tingi mai le luaya hne na chuan thang luai do ti soi ni lo mo sakei te chu hlo om de wasin chuti main I thian pa hian abongam don emni tina zot let le ngata luayana chan main sang kunga ta pek chuan chuti oi lo le zuk vela ni mai lom ka buang na thingbung po kha ala om rengang chu alo ti ngal thota ral thiawa chuan ani le izuk fianga tangu miang dot min rilwai chuan in thian dun hian ka worship don cheunia ti pain an mengrum chop le vela luya chuan alo hlau thong man dewa ma se sang hunga jok chuan dot kan soi chuan min vodonia alo ti fel et mai chutia anoin biak mek lai chuan aral hle le tlangwal dang te po kha anon thleng ve chi arenga aral hle chuan apapa chu ron pan wat pa chuan wunga enge thilom zia ni ngai hei I thianala chu sakena sen ti boxi sapui sena hnula mu turam boxi lo a han ti ngal bora sang hunga chuan sakein luaya hazuan thluk thule thingbung manga sakei lu abuak sak thu te sakei chu ain sa seng tak mai dan de thleng chuna han soya alo ngai thatu te chuan amakan te hle maya anni ang rual lekin sapui meu chu an vo zam ngam don em ni ang tlangwal then kha chuan in midwain sanghal te kha sakei muinin munin nek lo mo an lo tia sang hunga thu soi chu oi harsan ti deuh poni ma na le ral thiawa khan ral hle chu ko sangin enge mo hi a han chil ru sara ral hle po chu abo hut mai chuta midang hria tur chuan khaile kholamai kir to angule hei luaite thian dun po ngai tu omani lo ve hatia ti chuan kholam panin an ho chhole ta di adi amai midang an kir fel vek nuwa chuan ral thiawa chu sakhilui lampanin akal ve ngala sang hunga te thu soi kha thu dikani reng em ti chu zuk fia tum nga tani sakhilui zuk thlen chuan a hoi kwal wala chumi hnuwa luikam vel te chu a han bi kwal zunga mun khatlaya chuan sapoi hnu ti hriat renga reng chu aloin chi akul mai le ral thiawa chu magati hle maya sang hunga te khan do to zong an soi lo ve a han ti chuak sapa reipo om lovin kholam pan chuan akir vele ta thuaya phuba
bung rukna ziak tu Jesse pachuao don khua chu angui ruaya are rui mai bok lian che vale a khon bolu pa te chuan chonglu la te chanchin chu rin thoin anlo soi ho nak naka upa pakhat chuan lalpa kan pasal tha te chin zu kai ven tur hian tlangwal then khat kal tirila a thamai lawang mo he tianga an chineng ma shelawa omreng thu omlo ve a han tia midang te po chuan ni e zukai ven chu a hun to khopalom le nung damin anlo la omreng te po ni mai theasin anlo ti ve boka lian chewa chuan ole ke point kalongai tu ave me ka kan pasal tha te chin zungai ven tur chuan tlangwal som ve zukal sela thange hatia pasal tha ngul zaliana hobin tlangwal som ro lai mai chu an thian te chin ngai ven tur kal tur chuan thuan ti thluta ni heti lai hian triauli kama chuan mi pahni anlo thudun wanga an landan chu an bor chorin silphen mu malpu anin bel hek lowa an landan maya chuan khoilai puk chung mo tanga ranwak chuak lim hlul anang ber o me ni e chonglu la le thangkhu mate chu lunga ngo chung an ta na pu ka tang khan thilawa ruangin an ranwak chuak thei rama an thian te ruang po ngai sak lo le an ro hlu phur te po hre chang to lovin triauli lampan chuan an kal ngata thangkhu ma hian an lalten tha ma ngeya don khua chu thlen thuai duwa chonglu lai ro chuan tuna chuan thlasik poral to nia engtianga renge puk chunga khan kanom tila kan hre hek lowa I thian te chu nungdam hmu le in be sei to lo mai ro alo ti ve thong thangkhu ma chuan in lalpa chuan ka thian te kha alo ti hlum manani nga chuan phoba karon la ve nge yang le alo ti ram mak mai chonglu la chu angoi vung ringot ni thum zet an kal le nuwa chuan don khuwa po an hnai le hle to ral khata ar khuang le sechal ki rul thom te po an hre phak hial to a khuwa chu an hnai deuh dewa kot chu an han thleng chu le thangkhu ma chu ading chat mai an malam chu ko pain kan tlai lu tukta in lalpa chuan alo ti hlum man tak takani don so a han ti chuai rala chonglu la chuan apoi hle mai van duana te kha tok lo ni lang chuan in lal le I thian te nen hlim takin in mule thei turania alo ti dam vei thluama thangkhu ma chuan tuna chuan katan po in khwar an lu ve rem to lo ve kan ram lama ka ki le wanga kalo soilok to ange in kan lal le ka chipui te phuba la turin kalo kir le ang atia chonglu la po chuan ni to ke chuti huna chuan pasal tha ang takin kanin ma chhon to ni ang chu alo ti ve bok thangkhu ma chu don khuwa po lut ve to lo chuan lusairam lampanin akir le wanga don kholamai ro chonglu la ron hole thu chuan khuwa kha rang hleya nutam tak chuan an fa ti chanchin zo turin chonglu la te in lam chu an pan nga la ma se chonglu la chu lalin lama alo chho man dai to sia an ril hai chu an hoi taringot mai ni lalin chungai ro chonglu la thusoi ria piang chu maktin an ka hau hlom chonglu lan wan doina ra thlak tak mai na atlak buak dan le puk chungan tan thu te an thian te zong po an thi vek thu te chu in phaman zatina han soi chowa alo ngai thatu te chuan ngai nom an ti rualin rap thlak an ti ru hle boka lian chewa chu a in thiam lo ril ru hle maya chonglu la hne na chuan lu sei howin an lo thatamai chawmo ti in kan salman te po kha kan lo ti hlum man vek to sin hatia chonglu la chuan apoi ngot mai tuna chuan lu sei pasal tha te chu phuba la turin an ron lang thuai to in karinge an pasal tha la khan phuba la tura aron ki le nge tum tho min hril chiang hle sia tuna tang chuan kanin ring reng angai to don ani ati char bok for puiliamin fawang hun nuam tak mai po aron her chuak le taring mai thlo malama na tho tur trulem ema om lo lai nia an ol leng hlom hle maya pasal thale aram wachal deuh te chu saka tur zon an ram chuaka zan nga te han thang bo thina tlangwalin nula puan ta an rim lo le an thing phur tur an zuya olen chuna na chu hlim takin hun an mang de oreng mai ni samtlang kholal lal ngura chuan khuang choy tuma
ain bua sai na sa hle to mai nula le tlangwal po an ha nang yang renga ma se tuma phun noi le she om ti mel pu mu tur anom lowa kun ni wang tha tluka hun nuam le hlimom si hi an tan chuan thil dang om love sathing zar le chong bo den te hlei chu nuam an tia lim takin ti tur tula piang mai chu an ti bor renga ha mel pu mu tur anom lowa larngur khuang choi tan ni a chuan nula le tlangwal rualin ama thathum lai to sathing an lo za ro to chu an va phura tin hemizan hi sumdeng zu inzan an ti boka leng len hun vela samtlang khonula le tlangwal rual te chu lal ina chuan an lo lut zut maya in chung khat tlatin an thu mur ta mai mi pakap kara me chi an thuwa chu ngai an ti thina sumdeng zu inzan hian tlangwal tlom ngai ber hna choi moina no puen hlan thina chutiang huna chuan anei tupa a thu lowa walupa thu ber to thina chumi jana po chuan samtlang khutlangwal jinga tlom ngai ber mai walupa ten aru ka anu thlan lok diam to vengkel tila khosa vomphunga chu walupa zamkunga chuan no puya han hlana ani vomphunga la chuan in thlashung tak chung hian choi moi tla kani love ka phu love tina lo hnar fiama ma se zamkunga chuan anom lui tlat ba ka in ma chuan midang to mai zu kan in lowang atimau mai sia vomphunga po chu tangzo lovin zu chu tlem te han lema walu panena chuan no chu kir le tangal chumi nuwa zu chu hai lengin an sem chun zom tangal ani lalin chung dung sei zet mai le zau pui maya chuan samtlang khunila le tlangwal te chu inkar thak chuat hian chakle thanglama an thutlara anin eptuar maya khuang choi thlawang lai tak mai niya vanzola chuna eng no roi maya khuang pui ringem mai hi pathloi zai thiamina benga seki tumtu le hlashil tu ne nan layan oma hlasak pa chuan an soi dup mai chutiang huna chuan khuang beng tu ti lo chu nuemo paemo hantel ve ngai lowa nula le tlangwal thia wan ni turani zani lo reya jusem tu ten jama thaboka then khat chu an roi tran der to zaila chu an thiam tulamati mai turan niya meng phal po anum mang to lowa an mai mi ching diar mai hlom ti chuan an dan pa ngain nula in tlangwal an choi thewa chumi hnu khowal don lama nula ho chu tlangwalin an choi leya anin thla kwal zela mi pakhatin angai choinon le theiani lowa hlaun puian saknin china chuan nula le tlangwalin hmangaina lampang hla anu vor ta thung chaklama mi le thanglama mi chu banin anin zap ton suaw mai ni chontin tu chung chongnu dam sela thangbalam zir vuai dam minge chonin rele chontin thangin rel belian somthum chontin thangin rel in chong chi ne in par kan tla ne in sianga ang kan ngam ta e tin hlim takin an zaya nula zai thiam onem dam rai mai le awala ofon hung hlar mai kara khuang puile saki ain chon buk mai chuan an thom shepa kum upalam to te lunga ti lengin an wang lai hun an hre chuak wong mai rengani hemi truma lalngura khuang choi hian ninga ngut maya owa ni tin sial pahni le vok pathum an tal zi angan ni aro pui nang yang renga samtlang khomi pui te po hemi trum ang renga an hlim ni le longrual ni hi ala khera om love an ti hial renga ni tui pui lian ang maya hun liam bek zel chuan lalngura khuang choi ni nung ber po aran her chua pui ve le ta zinga tangin nula le tlangwal te chuan an hun hlim tak chu ren tak le am tak chunga man an tumril ro thewa lalin chunga chuan khuang puinen an zai buka lalmual lama la chuan no pangin fiam thom ne faturola in chon pol nu reng bok an lalpa khuang choi zat chu an hlim pui tlang te emo nula le tlangwal te tan chuan an lalpa khuang choi top san chu awi om le zual bi khena langa fule thal in then tur wang pui thotir koling moi em te kha kumpui sul aron vele te zet lo chuan an tong le to don lowa chongbu den ni te le sathing zar ni te khuang choi tan zan te kha ril ruam mi thla mai an lo chang zauta thlohmalam han thlia chombu te chu aneng wo to mai
an hmabaka na tho turom chuan an ril ru chu alua tel lo thei to si lova ui em chungin an lalpa khuang choini nung ber chu an hmang liam ta ni chumitlaya ni tlaturin samtlang khuale a hual vel tu zonga puiran chhun sen ruai mai chuan lunga ti le nga ngani ange nei chong run lum tu chu keima ni chalngeng rau thla siali kanoi na run hi kan langai don mange khuarian tinan zai vong mai zuk nia wangpui boru ka herliam me chuan bolu chu po a hun le ta der mai le chung tin mai chu bu seng turin anin buat sa le mup to bu aron min ta mo tia chuan tar chak lo le no pang chum chiap ti lo na thok thei to de khau chu lo lama an liam ta sung mai lam hla nei kuma phei chuan bu seng chung zong chu lo lama an cheng chot thina an din huna zerin an ran hul nen lama chung kwa riak lut te po an om zu thina ma se chumi kum chu lam hnai nei kumania wangin langin an thoka bolu chu chulan at ema wangin jingma taka ve chuakin leilunga lan chung zong an bung ngata chutianga an be fat lo chuan bokung chu angui manang tian hlawa tin sengzo har chu zuwa laka pu ariral nem manang ti a hlo om bokani ral hle te pa pha po chu bu sengin an chul ngat hle maya khoba rualin fe turin an siama thim hnuwa khuan lut le chau thina chutiang khoba an be ngora wang chuan bu po chu karlawa an sengzo thei tamai renga bu seng na chul zual puyan zo me chuan samul pha thla po anoi lama lo ni der to mai samtlang khuwa chuan an hausa kum tak tongin bu po an nga hlom hleya silai zon le mautlon zon tharan kat nuk maya ral hle te poin sei hazon lai chu an thar ve nge ni anni chung ko tan chuan an kum ni ei lai tling ta ve ang don kholama ve thungero chuan boruak dom lo takin alo tlak buak ve mek thung chonglula ron kira tangin ni tampo alaliam lo wange tia chuan thilmak tak tak thleng ta fo mai le ahma sabera no pangpon to pahni chu an boringot maya khotlangin ngor taka an zong chung point an ruang taknial po an muzo talowa chuta tangphei chuan no pangpon to ho fa lemo mania tlafal de te chu an bo ta zau mai a chan la an hre thei der mai si lo heng no pang bo ta te hi an sul hnu taknial po chheiji turam lovin an khuang cher bo mi azela an ruang taknial po an muzo ngai lowa don khomi puite chu hlo nain an thawa mana mania tlafal ngam po anom ta meu lowa lian chewa meu po alungai ta hle maya lusei lalpain a thi dona an chialo te kha a hre chuak le rum mai kha lusei lalpa an chia kha kan chunga alo ta tak tai mani chule a tiril rutran tara ora mai le heti lai hian don kho pasal tha te jingami thang zalian ero chuan an khuwa wan dona thleng thin chu a chan ria chuang e lo tum ro ve hle maya thang zalian hian rin hnel po nei ngei mai ma se amirin helpa berla chu rin hlel omina khosangai tlat silo chuti ni se he thil hi tu ti nge ni tang le an lalpa hena tuemo arin hlel tho chu a hril top mai don em niang fin fiana engmala chu nei silawa an lal chuan a thu soi chu alo oi sak ve kher don em ni angai tu na te chu ambuai nuai rengani chonglula nu chuan apapa omdan le khosak zia chu makatiro kher maya nie chonglula chu zanlaya chuak ta fo maya khoya nge kala enge pati thin ti la chu asoi du der box silo chung khat chu anu chuan engwanga zanlai chuak fo nge ni ti chu azo ta phong maya chonglula chuan bongjat mai hian pasal tha kania kan mi te ven him hi ka ti turania lom tin lo changa anu chuan kan khuwa no pangan bo fowa nangla chu zanlai chuak ji boxia min an ring hlel mai tur che sin ati chuan a phapa chuan dole min ring hlelang miang ka ti turero ka thul pha chuang lowang alo ti huta thasi kanga khe lovin hun le ni ten herliama kompui sul voi tama ve liam le nuwa me chuan sang wang po tlangwal tia chiar ngam tak alo ni ve ta hial mai tlangwal hanglam lek patok takle mitmeng fia thakel kol tak mai ania mani to ka sain phut tha tak mai kong fekarat mai thasui nei ti ria tak dar ar cha tak mai fu ke sol lampangani min thlasung mi takle ngoi choi tak mai
thian te zinga po tong ve zen zen ngai lo mi poisoi hlau mi takania apai na hruai hrat boka huai sen le tlom ngai konga po walu pa te phak a hloru tan viau to anu le pa tan po thlamon pui tham zat atling ve to ome tuna chuan aral hle po upala malo ni ve der to tun mangin aram lama po wak chuak pe to me ulova sang wonga chu anin ngana ni ber to ani lain anu le pa te chu kong tin reng a chho jang khai thei ta viau maya aram lam na chu a chan puala ada deuh chot mai ni na thona sa thine ma wangin anu point a hau fiam hial thina a fa panhe na chuan taya indi ve deuh thin ro khuwa te hian om tam la thian te kom ve thin ta che aram lama ringot ital tam mai hetiang tura ni ngai lo ve a han ti tum te po hian a fa pa chuan kanu mi zinga in thlasung de ka omai chuan haram lama mani du dan dana om hinuam ka ti zo ka sin na tho hi a hreom na reng ka hrelo ve ka taksa point ange zok da in ka hria tina chhang mai thina ni nikhat chu lalina mual kilu pa te chuan an lalpa hobin zuan khona chuti lai chuan tlangwal pahnih hi in thlasung deuh tak chungin lal ina chuan ron lut ve a mual kilu pa chalkhuma chuan e khai roki mate thian dunin ni mo zeng thilin nge lalin mewa ron kai tir chau ni le alo ti ngal bor bora thang tu la po chuan khaile in thu ron chang lu chu zeb le I om mi alovin han soi par par te wole alo ti ve bok roki ma jok chuan lalpa in ti tui lai kan ron ti boi chawani chuan min hre thiamang che ni chin mai khan vom tlak muala thang sela sakeina se hluma walu pain a chan chin hril tur choi mi ron tir ani e tin thu thin thong zat mai chu aron soi chuak nga la lal leu pa ho chu an meng phok ngal ru mai makti nan chek tlak tlak hlom lal ngura chuan thang sela sakeina se itie lo mo ti paina ting chuak hluaya roki ma chuan in thlasung o ka tak mai hian o ni e vom tlak muala a chome zong tur alo se ni om tak ani hatia lalngura chuan ani chule chanchin miron thlen wanga in fel hle mai tlangau pa kan tlangwal te hi an chola ha lange zu khan sembe ta che hatia roki mate ro chuan e lalpa chu zong kan phulo ve remiti chuan kan thian te kan va fin be le zo kange an lo ti thuaya chalkhuma chuan laldu sakna nar ngai niam ni inin thlasung mai mai ni kha tlangau pa zu chu han pe te khai alo ti ve boxia roki mate thian dun chuan in thlasung tak chung zu chu tlem te ve an tema chumi nuwa zong an thian te fin turin an chuak zui le ta ngala ni samtlang khuwa chu sakei suala wangin boruak chu aran muang lo tran hle maya chua chapa na tul lai lo ni ve bok nen sakei sual tlak lai na hau tak zet mai ma chon sakei sual tlak lai na hau tak zet mai ma chon zong tho chu aveng lo ngei mai tlai khat chu mual kilu pa lian kunga saki khetir chu serwal jing aron ho ve lo top mai sakei se ni an ring veka thang chunga param bak lo ho chuan nikum chun lama se on thoma hriat thu aron thlen bok bong pui khotlang wale pasal thate chu tlai thim don na ruaya nikum chun lampanin feile silai nen an liam ngal sung hloma chulan thlen meu chuan khuwa po chu athim fel viau to ni sial chu chu sak nge an tumru hleya mei charan siama ngor takin sakei chetna chu an bo zuya hakunga chul hlian thlen chuan mi pui thoma wanga hlawin sakei chuan asa se lai chu atlan san ta ni sakei sual chu a huang taw sot hle maya dai naya an muta fo mai nula thingphur tu le tui choi tu lo fashan po tlangwal ten an ven zel an ngaya kong le lama chuan hetiang hun har sa lo thlen hian tlangwal an hluwa abik takin pasal thale mi hoi sen te hlutna azwal du bik e mani lal leu pa te chuan sakei sual chu an ti hlum thuai lo zongin nunaw an thlabar rei lu tukang tian hlawa lal ngura chuan a pasal tha te chu sakei sual chu ti hlum thuai turin ati tangot mai chu tianga lal mewina ati taka chuan pasal tha te chuan zolbuka sakei sual peidan tur chu an rel tamu mup mai le ato pa zong karkam masak phot an rel thuta aral hle hobin kar chu mun thuman kam ta nge ngeya ma se
chu kei pui sual zat chuan an kar kam chu a pot per du ta reng lo mai amit nena kamang main a hel zel mai sia chuti rualin a sual rong bolero a thol du chuang de lowa lalngura meu po aril ro chu a boi ta kher mai le samtlang khotlang walte meu point za thla kan tia nula han rim vel po an phor ta lo kher mai chu kei pui sual zat mai la chuan a kha to kin an ran vul te chu a se sak fo mai sia mishing po pathum zet chu keuta mim ku than chuang kai chowa bula chu an tul zum for mai to sia then khat a thalai deuh phei chu a tul zuma ke tua a voi chu a lo lang suau to mai bok mani to ka an that wang lai an tong chho tan me ka an moin an hmunom hle thin sang hunga te point po chia tan hnai ta hle maya an bula chu a thana samai sia alo bera po she hazon vel tal chu tharanin be se ru ve hle mai amai ro chu kan pi le pu te kha thu khu mi le aru lang ro ta thil soi du ngai lo mi an nia wangin chuti za chu kan thar karing tin an soi du ngai lo wa hop khop te chu kan thar ve ma na an ti du lek phang thina in tong pachiat hi an hlau hle maya hei wang hian tong sum ka lo deuh mi chuan thurwal pui tur po an mu zo me thin lo wa tlai khat chu sang bunga phe ho chu tlai de wa lo sul ho nu nung lama tanga an thoma la boka an kho chol mun a thlen meu chuan ni po apil ti ti to ni vaibel ta zoin han thu than dai te a kalasiam ne don lai chuan an pi aral setlat naram thin se boram an tia chuan se on thom ni om taka hreta thut mai le sang hunga chuan kan sa sual kol lai chuan milakian san lo to pani mo atiril ru ra oro mai ti thei nei chuang hek lo le ngai thalo ril ru tak chuin akal le ta mok muk mai ruin khuwa awum lu ta khuwa han thima tang phei chuan thli chu thotela in chung lama thli chu arum vung mai ruala chu abotlor mai bok nen zolbu khan chuang kai na tur point han lai anei lowa zandang anga lenglen ar khuang po om lovin are diak mai pon lam la chu thade po hria thau lovin athim bor mai bok sia melum hnung puaka anu nen an thutlai chuan tlangau thoman hreta maya thir an thawung mai le arwa thom nen a soi reng an hre chiang theilowa ran le chuan taya tlanga pa chuan eng thungi mo soi ni tunang hun zana thlipui le arwa pui kar han auta chu eng thile mo zonga ni ange kanom na hi tlabir sia engma po kan hria theilo hi han ngai ven to khai tina tira sang wanga chuan harap chunga siksil chu la chuatum lai mekin a thian kom ve ber thin luaya chu hu nuang in ron lang hlol mai sang hungan thilom zia zo tu mek line luaya zok chuan in siam to khai seingama pa cha phone lova tugina chuak alo la ho lovani ome se borama se en turakal ninan soi tin thilom zia chu a hril ve ngal zunga pasal thara hle chuan chu awan tha om lo veo se en turakal tun thleng la ho lo tamai chu sapui kuta tuar po ni theye alo ti chara sang hunga po chu angai thalo ve hle maya voin tlai khan se boram lama se on thom ni om takha a hresia engma soilovin a in siam ngal mol mai apa chuan vunga phim khur hle ang cheu hetiang huna sapui be hi upa ten an du lo zong takani van doi pala olbi ke hantia lom invalu te thungai changula tongpong bo buan le at hoi te hi ti mi lo turani silai hol chunani khuwa ani bok lova phim khur hle te ang che atia sang hunga te chu zolbuk lampanin ani zui chuak ta ngala ral hle hian akepha pangang hlinga veya ache tha hlei theilowani zolbuk an han thlen chuan mei chu an lo tu al hlu maya mani ngai dan e rin dan te soin an lo rimam mai sang hunga po chuan in thlasung ang reng tak chungin athil hriat ang chu han soya midang chu an ngoi ngal thuak mai sang hunga thu soi chuan an ngai chu athi thalo tlang kher mai le walu pa jam kunga chuan khaile hei kan hriat danin kan sa sual kol lai chuan milakian san lo tuk ni na langa kan phim khur tlang don nia se boram chu kan pananga kan khom da ni ro zongin min ti hre om tlang deuh don chu ni hi
mian mang an laya heti laya lo thut ring thu hek lo le thli le ruwa hi tlemin han deuh sela kan chuak dawn nia kholian tlangwal kan ni lom ni kan zam tur ani lo wang atia tlangwal ho po chuan zamo kong lo ve atula ni le zan khuwa point kan zong mai ani ang chu le an lo ti ve boka thirum la chu athobung ung reng mai si ruwa bo hok thina an nem te chuan bang chu aran the thuai reng mai boka zolbuk bathar disovel chu achem ru sung maya zanthim hnoya chu tiang khuwa wangwat sai tial le pharte cho tura mongmol ram lam han pan chu thilchak om zok chu ani lo top mai le mei cher han chit kaina khuwa la chu ani der si lo thile roin ngoi chu achu ta deuh tia sexy le akhum theyang ang khumin an chuak ta duak hloma ko thler khata an hu man vek tho mai kholai la chu vok ek nen se ek nen a chiao por maya ko thler la chu are ru ibaka athim phui mu mai bok si nen tor chelle huai sen chu angai tak zetani se bora man wa thlen chuan awalu pa in zon dan tora han soi zunga pahni te in kopin anwak dar ta sang hlom reizon pongai lovin seingama pa chu sapui kutur ti hriat renga tukhum thlung ro sombuai khopa fa thing tlu on buna alo bok reng chu an mutamai renga otaksa chu alo einual man doni an thom hria in alo in sa seng chau ni na langa chumi thlanga chuan se patuai aki khe tan tir hi among tam ti thalai he khoma tloreng chu an mu bok tangwal ho thin rimin sakei chu beizui me an rota ma se walu paten an khap dai thei shama langte han siam zo chuan thin rim ru treu chungin sengma pa ruang chu an hon puita siala ro kha chu anei tu ten an hlomatan an da thunga sengma pa ruang chu khualu pui lovin daipona thlan lai soka zanlai ara khon main an da thafal man shama a thlan chu khua sholin an hunga sakei nemo ram sadang nemo a thlan chu an hai lo nan tlangwalin zan thum an ven choka a thlana chuan kolzal ipte pui among zau takare po antara a chan chu sakei na se ta kha sakei chuan aboya aneya asa se piang nu chu a tir zel thina wangin ari lutuk lo nan tin an re po sakani chuta meu chuan samtlang kholal ngurang me po chu atong chuak beta tlangwal ho ne na chuan heile he sa hi kan tuar talwani bera kan te hlum thoi lo zongin mihring le ran kan hek lutuk do ne he sa sual hi kan te hlum phut chuan sialin ka ayanga tu point sakela ka wan donan to chuan sialin ka thi senang akiero ka te lo tin atong ta zan khat chu lal ina mual kilu pa tile pasal tha ho chuan an lal zu chim pain an sa huai kol chungchang vel chu an soi ho nak mai leng len thut mun hun vela an kar kam chu apuak ta dur maya arwala chu asur cher mai chhum chu azing deuh chuai mai bok lalngura chuan au pa te kianga chuan e khai kan tlangwal te kan chalo zongin an zuk ban doi le hlau palange tlangau pa kha wa au sela lalin zanina chuan sapui beju rem tilawa tuma kalui lo tur tin wa au to atia tlangau pa po chu achuak ta thuaya khatia an karkam a perve le a khan tlangwal ho chu mei chernen an karkam na lama chuan an tlan liam hala sang vunga po silai nen chuang hala tumnai takin apa chuan vunga man mo ngai love lal tho chua kan ngai chang zet donia atia chudi lai chuan waru pa zam kunga point tlangwal te chu cheltumin e naute tu ma latlan ri su mi kanin hlawange naktu khobar huna kan beijok donia kan lal le upa te point zana sapui beizui anrem tilawania tin tlangwal ho chu chelatuma ma se tlangwal then khat lal lakatlak tum le huai sen no puidom tum antama wangin anwalu thu soi chu anbeng khon du lowa walu le pasal tha te point kal lo tura an auzui mol chung point an karkam na lampan chuan an tlan liam ta sung zoka zam kunga chuan thinrim tak mai hian ka thu in ngai du lo ve mo in shedon khopalom ti in zolbuk lampan chana kir santanal nan mai sang hunga po apa in nal thu niala du lo wangin acha chuak zinga atel lo pha
zolbu ka chuan an thian te chanchin ngai changin a thu ve ta reng mai kar chuan ke pui chu a zak do tak mai lo ka pa a hliam na hle maya cheson theilovin kar tu la chun lo bokrun mai tlangwal pakhat chuan sakei chu a thi toy motiin ka chiange keima keimei sa ta ti pain sakei me sa thak tum chuan apa pan tharok maya chu sakei chu alo la thi ozong lo mai hau ti le tlangwal chu bo thlu ka ruala sakei chuan dara sein a bo bet tarun mai le zana themin ruwa chu asu reng box si nen an mei chere ka tamin al thalei thei si lova tu ma in an thian pa chu an chan ngam talova tlangwal la chuan min han chan to u chan tla kala ome tina thian te chu han awa ma se tu ma cha chang ngam anum si lo sakei nan thian pa a bo bet lai chu an thiar ngot ngot ringot nakina chuan an kho thir deng nu na chu kol nam nen aron thleng ve hlol maya thilom zia han mu chuan thin rim tak main thian te sapuin a se line moreng chungin in chan ngam lawani mo ingang ye in kalui reng reng ni pon fen feng tlak chawin ni hi tin an khum hal buan maya tu mai nan thir deng pa chu an changam talobani deng nu na chuan a kol nam nen chau chon sakei chu pan phei nga la sakei na lo mu chuan alo rum khum chur maya rang mang khengin sakei chu hansat huk tuara sakei ron habatum lai tak chuan hansat le ngeng maya ke pui chu ril ta porin le ya chuan atla thlor mai a khur chura a thita dera deng huna chuan a sakei sa hlum chu ngai ben zui map lovin tlangwal ho ne na chuan tikhan sapui ruang le in thria pa hliam so ron zon chhoro tun china reng walu te thu zom lovin khosa le dongai suang cheu tlan huna oma bo huna ti hriat reng tur atia kholam pan chuan an chhole nga la tlangwal ho chuan za thla kan tiru hlom nge mai tuna chuan sam tlang khuwa po an ran muang le ta viau maya a man chu lo lama an fe le ngat to on thloma a zau thame ma kham khop thar lo mul chu an hlau ru thu mai hlom sakai huai ron tlak wang khan fe an thul rei dewa lo lam po alo hnim hle to mai po chiat nai to lama an chul pha ta zek mai ni sang hunga po apa ni lo lama riak dun chota kumdang ai thloma an zau kumalo ni kher bok nen an chul deuh ba ka aral le hian a fapa chu thil tam tak zir tira duwa wanga riak lut nga tan ni zan kha chu sang hunga chuan mu manga ne ya amanga chuan ngopoi dor khung mai hnoya hian ama chung lo wak nak maya chulai mun chu khoilai nge ti po hre ho lova ma se maktak mai in chunga pui chu alo khosak hrep to na ang mai na hretla tang loi si amak po teril ro le maya he muna hian kalakal ngai ho si lo engwanga ka hriat nu ni om taka ka han hriat chu ni le tin a phun chuak sapa anung lama tang chuan me chenui ria hreta thut mai le chu vela tlangwal chu orang zetin a in her ngal zok maya anung luka chuan mel thatak mai no sen su mai hi alo ding man reng to adu omna tijual tur tingin alo lanui ver zoi sang bunga chuan makati hle maya tu takni mo ka hriat ngai mi la ni si lo atiril ruwa nura hne na chuan tungai ni a heta hian ngei ti tin han zo chut maya a be se lo tak mai nula chuan vunga nang chomin hre kher lowanga ke chuan ka hre chiang hle chesin ino panlai tang towa ka ven le pui thin in yalom tuna chuan tlangwal tak elo ni veta ka be se le rinai de ni huai sena I chakhle bokani ino panlai chanchin engma ishelawang tero tunai nu le pa te hi nangma hring tu tak cheni lo ti po ihriat karing lo ve ino panlai khuwa chu poiralin an runa mitam takan thota tam tak chu salan man nge sin chungan salman te po chu an that le vek nge ni nang chu inu nen ram hnuai in tlan chia thi chhonga inom line rolura pasal tha ten anron mullo chawani kha an khuan roi hoda chawa ma se rolura chori nu chu me ne tumlui thlata wangin inu chon tlan chu pui chia anum zuina nama che inu chon thi pha ta ni heng ka thil soi zong hi thudik tak ve kan nia ioi lo chuan khuwa in ho huna ka thu soi dik zia chu I hrema yanga tia maktak main bo ro ka chuan a hmu lai reng chuan a tham ral ta ni
vunga eng ti jiange iwan room na sa ve tin pa chuan amutui lai choron soi nok nuka sang vunga po chu amang ramata har chu nga hlol mai le ngopui hnuai ani lovin an thlama apa nen ano riak dur lek chu ni in amu mang chu makatingi mai engkim mai chu atak ang vek na hresia apa la chuan makti mel zata en vung pa hian imanga muineem ni irum na sa sia ka ngai thalovin ka kai tho tangut mai che ni kha hatia ani chuan amumang chu pa hne han soi chu atum man u ka ma se amumang mai han chu tak khuk pui hluai chu ani chi in a hreta silowa apa hne na chuan kamumanga hla om ka lo mu pe ka lo mole tin do chu a hril tangut mai ni apa chuan alo ni tak chu mole mumanga hla om mu hi chuan kan rum chuak du viau renga sin hei khuwa po wa trep to niya tu chuan tur ivarel do nem niang kan chul wang lai ni box sia ma taka na thok thei turin loin ma khwa lok po su lawange ati dap dapa vunga po chu rang takina tho chu nga la meite chemin chatui tur chu chuang kai nga la apa po re lo te aron thu chuak ve in an waw lui lampan chuan tuyum ne na chuak zui nga la tu thona ei kham ve le apa nen chon bung turin an zui chuaka po chiat mai ani to bok nen anu luk vak du to lova azual puyan thlo ni ber to zo chutiang chuan midang pui ngai lovin anin thlo zo ve thei ta sha mani phuba bung sarina ziak to jesi pachuao to khachu jingni chuak chu athiang thakher maya samtlang khunula te po jingkar tangin anvir boy le ngal char char to tui khor kong lama lo liam thlok hlok te po mu turanom nuala mi pano bang then khat po sairo khernen dai lam panin anlo liam ve mek boka ral hle te in lama po ral hle nu pui chal le ni chu jingkar tangin lo vir boy hle to mai rong bol ngai bok bu te na ngai bok nen tuila chu an tla cham hle to sia fanua oruk na chu azual ngei mai mani lo ma boy lo in ti ve te lul nen tap kuna thu pa berla chuan avai bel chu paksek pa chuan kan vai hlo zet chu nia kham lo bani hiya nung thadu reng lo mai ti pain tapa mailing chu an chepa avai bela chuan kai pa chuan vunganu i bai chuan aliame me le hlum zo mai don han chok to meila chom tum reng lo che chuan boden chuan lam hian na thok taria wa in ngai pekem moni bodeng hian itu pum le thei mai dona lom tin sum muna anupui bodeng lai chu an awa avai bel pa kholoi loi chung chuan bible le melum chu anung puak zui mak mai sum mun lama tangin anupui chuan bakdeu hlar hian o khatiang te em chu lo bil ve bokla mole tukin ber kher phei chu taya zan riak fai tur nen arapa kan hak bak thlengin ka denga fai chop nen hak transa hani boxi lawa ka boya ni hi ti pain man mo takin ron luta bible chu aron chokrok mai apasal chu mel rul chungin tap chaka yom renga chome tal te hi chu lo vil vela ti nia ti pain mei chu a hol trek chak mai a chom thazui mol bok pa ber chuan bai ka chuang ti si chu vil tlak tura lom bai vil lo chu atui ngai hleinem i vil man lo chuan chuang malek ta che pa ber thlenga bai bel vil tura min han phu reng mai ni ka chang le te de te min han ti chu le ti na lo win khur thunga nu ber chuan ngoi chuin avok chabel chu honga phul ro fian pui chuan a chuak hloi mai pona a choi chuak zui ta nga la kot kaya chuan rite tin alo aw lo lova vok pui no hruai le asut ngak ngok hrui chungin aron lang zui ngal zat mai chuti lai chuan an sang wunga zolbu kai po aron ho ve chi mai engma po selo chuan an banglaya apa silai tun chu la thlain a hrufai zui hliawa apa chuan wunga sairam chua chu in tum ta em ni miang zat nge kaldon ta chu tin lo zot ngal chut mai sang wunga chuan o pa ral thiawa hobin kan chuak don ani mele mi somni vel chu kal thei tura kanin ngai kha
kan tling kher lo thei boka tina lo chang vata apa chuan I pathiawa chuan in kaltum lai te hril che em tina han zo zui le ngal thuaya apa pa chuan o hrile lung aw ngolama kanram chuak don ni mele atia aral hle chu achek tlak tlak mai apa pa hne na chuan I pathiaw mai thin chu eng titia lung aw ngolam dai te sairam chu 100 nge mo ni chule a han ti de luka sang bunga chuan makti mel tak chung hian pa tinge lung aw ngolama ram chua chu apoina veo omem ni tin lo zot ngal thuaya apa chuan apoina phejong san love ma se phim khur hle ang cheu khodang pasal tha te po anram chuak ve fo thina nia I pathiawa thu ngai chang ranin omang che hatia tu thone khama chuan lalmual lampanin sang bunga chu zanria bu fai ne na chuaka lalmual han thlen chho chuan sairam chuana kaltum tlangwal rol te chu anlo tling mur to mai nakina chuan an lalpa lalngura chu in chunga tang chuan ran chuaka leikapuya chuan ronding chuakin pasal thale tlangwal ho hne na chuan ka pasal tha deu kaltawula sai ngo sei thatak in ron hon don nia tin zukphim khur hle ang cheu khuanun veng cheu ro se tin a lo thla ti chuan lung aw ngolam pan chuan anin zoi chuak tangwa ngu mai tlani tlak ma de bin luite kama anin ngata khuain athim nan ma ria buk sualin an pheta sang mai zan khat lek rian tur ni boka ol samte in buk chu anzar zo ta thuaya kalpa tumbole hruiji kan khete chu siamin zan ria chu antling tlata vel mai maya bu kota mai puyan chepa chumi enga chuan atuka antumram lampan zel dan tur te chu an soi ho nak mai an ho tu de ber haral thiwa chuan nauteu kan kal tumna lung aw ngo hi ala tham viau maya tluang taka kan kal the ni chuan naktu khothim main kan thlen man karinge man mo lutuk silo muang chang lutuk silo kan kalangai donani a han ti chu chura jingkola en rolin tuk thuan kil fel man der to an hanin sing sa an phurta siam ral thewa chuan ma suaya an tumram lampanin an kal le ta du adu mai an walu pasoyang dawin nitlak ma hret chuan lung aw ngo pui cha lai tak chu an thleng ta der mai le sai nu ma chu alo tam khop maya ropui kara chuan sai tluang hi lam lian tiat zetin alo thlur seng sung mai sairam chuana nakal ngai lo le la hrewe ngai lo tan chuan chu ringot po chu munom thamatling ome sang vunga me po a hoi ana sa kher maya a thil mule hriate chu atan chuan thil thar ve kan ni sia nakina chuan luite kam mun zol rem chang tak mai mu fu ta hlau maya ral thiewa chuan helai mun hi aria buk sual nan po arem chang khopalom le nauteo heta hian aria buk hi isual ma saphot mai te angu a han tia tlangwal ho chuan ka thoklem bi kang ti hlau takin aria buk sakna tur mau le changel na te thosi mutan tarpilu te hanron la ronglo bol tok chunom bok atlai chiat main aria buk tu te chu an pe diama zan khuwa tu tur thingpo an nga manani an buk sakna hi luite kamania vaw kama tumbu bui mun te chu zanria chome ta nan la ti chuan zanria te an bar khama chuan atuk laman che dan tur te chu an rel lai mai ral thio bok chuan naktu ka chuan thang hle le sang bunga te nen sai che tlat na lai vel kan en thi thlai ma sa photanga tlangwal then khatin ria buk thing tur in lo pomanga a thenin chame lo zong bok ula a thange tin an ti tur theu chu han soya ti chuan mutza en rel ta hlomani zanlai ni meu chuan thom po are duk to mai zana vau khramte kang tia sawa khramte le khoimulai lekhi kara lekhik khram chi a chete ti mai lo chu thom dang hriat tur chu om lovin are thiap to mai chhona te ho po chu tui taknan nar bor to tui takan mutlai chuan an buk omna lampanin chhumdum chha tak mai chu aron tle pheita del mai le chu chhumdum chha tak mai chu chhona te munna buk chungzona chuan avir tamuk muk mai le thok le khata an ria buk chung chu a in hlip ta suang maya buk aria kho po chu an har chiang hlom kher mai le an mutna tanga tho chhuapa chuan
enge ni ta tin an hoi phok hru mai hlom an buk chung chu alo om to de lawani ti an han hriat nak chuan mak tin anin en he ho hlom mai ral thiawa chuan naute u engma ni lo hi hui chuk thlin buk chung ron la ni hi he tiang te chu saram chuani khuwa chuan kan tong fo lom mule ru aron tia an ho tu pa berin chu tianga ron ti ta ka chuan ani tak chuwa han tia an mu vele ta hlom reilo te a chuan an mu hil le tamaya an mu thil le ta hnuwa chuan tlangwal pakhat chu aron rum tamai le ambulangu sang hunga chu ron hara tlangwal chu a han soi nok noka a har thei mai lo le ngal a thian pa a soi nok nok pa chuan bukot lam chu aba hoi phei kher peka an bukota chuan mi pakhat ding aba hmuwa an ho tu pa kha mutiin pathiau tin zoi te hen han ko wa ma se aral thewa chuan amutna tangna lo chhon tamai si sang hunga chuan makati hle maya ami hmula kha amu chiang hle nen re box sia ngai thabak lo chung chuan amu le ta ni amu fel man or tin abula tlangwal mu chu aron re chuak tawak maya an thian pa the thoma chuan an har tawek mai hlom sang hunga chuan ambula tlangwal mu chu soi nok nok pa hian engti jiange enge ni ta tin han zo ta chu tlangwal la chu enge mo hlau nei ni om tak hina khor der der maya ral thewa chuan tlangwal ho khan mei so wasom thate u ruma hian amanga hlo mu ni nge yang a han tia tlangwal ho chuan bu kota an mei chem wachom that chu an hre ru hle mai hlom ma se an pasal tha chun hlau box sia mi bathum vel chu mei chom thatur chuan an tho chuak ta ruma chuan thil hmu chu thian te kianga chuan lo soi ve me ka khatia ka han mu hil tran suar tia khan kudwa thler thlor mai hian ka hmai aron chul tamaya arim chem e mai le ngal awi thang huam ni hian ka hria ngam le ngam lovin ka han meng diar chule ka hmai bul se ta hian palian pui mai mul ther thore hi alo ding thim muk maya mi chu alo la nui vur zui le ngal ka hlau lu tu kha ka tre chuak ta ba ka lo mole in thiam lo mel tak chuana han tia a thian te mutu lai chu ati haravek sia nuam lo ti ru hle maya tin doi zep muinan muang tia hlawa za thla ka ti tel box sia angoi zui taring mai ral thewa chuan engdang ani love imit wain thilim husual mai ni chu tiro imule angule alo ti thuaya antikatik chuan tlangwal ho chuan an mutle chu an sheril rolom hle to mai ruma khan engemo tak chu a hmungi ani an ring rutlat maya han mutle po chu an phur fashan lo hle maya ma se pasal thate mayan za box sia hre tak chungin an mule ta then khat chu muhil mai ngam lovin an pong sen tlai war zui taringot maya eng man tong zui ta lem lo thong atuk jing ma tok taka an tho sang maya tlangwal tlom ngai tak an tam boka khuwa war fel me chuan eirel chu an pei fel der to tok thuan chu ma tok taka an eya anei kham chuan ral threwa lo soilok to ang chuan thang hle le sang hunga teng len chuan an sai che tlatna vel en thli thlai tur chun an chhuwa ka tlani tlak mar hretin aral threwa te chu hlo chamin an ron kir le ta sairwal khat hi anwa hmuna in apachal kher ka tuman nia wangin le khoi na thim hnan don to wangin engma tilovin an ron kir san tangot maya atuk lama bei zuan rel ta zoka lunga ngo zet chu aramare boka zana chuan ram the puila atam tui tu te nauta trap ang tak tele patling na tura arom ri ni om tak te chu hriat tur chu om de oreng maya an bu vela chuan a rod chu a ram chu a chu mai bok tlerol de phei chu an mu hil thangam luk lowa an mu re ta tia chuan an thlanga tui chu sakei chun ron dai ta sak mai le ral theu mu tui lai chu har zok maya a han ngai thawang wanga adai le pap thina sangi ani chu hatia a thian te chu kai thowa thoteu khulai tui khu enge moina dai ri pap mai silai nen ring ro hatia an tho chuak sang hlom an hanin ringa thla chu aeng ruai maya an han thleng ngel thina ma se mau pui hlim chu anasat ema wangin engma an mu chiang theilowa
nakin dewa chuan apia dewa ari phei ta bor bor mai then khat chu an mu le a then khat chu an tlai var zui ta zinga chuan an vaina sakei hnu chu alo chiar dup mai tu chuan an nei kham hnuah chuan an han siam le sang sanga a hmani lama sai che tlatna hnu hman hmuna lama chuan an in zui chuak ta hluma sai tluanga lutin sai hnu chu an zui ta ral thiwa chuan tlangwal ho hna chuan sai hi ramsanun nem le in ngei takan nia arwalin an tla ho dial dial thina sahel ei chi sakele chinghnia tero an ngai thei thak lova an phil ngal mai thin thunga a pachal in ti huai le ngeng deuh chinero an in ngei bik vak lawani yang an in sualna hnu hmu tur hi om fo mai tina naute chu a hrilpa molmol mai an kal zela sai hnu lang chiang deuh chu chhuana chuana bi hnaya uluk zeta pi chung na kal lor dan dan mai chuta biak bik po nei chuang lo hian hei chu sai nu hnia kania hei chu a pachal ni hi tina tong molmol mai ama zui tu te chuan makan ti hle maya sang hunga chuan pathiau engting ngen hnia ka tangin anu le pa ba ka apa dop thlenga i hriat thei chu le tin han zot ngal phong maya ral thewa chuan ani takmo local hnai teu hei sai hnu hi ron bi chiang ve chin ma teu a han tia tlangwal ho chuan sai hnu chu an han bi ngal sap sapa ral thewa chuan hei anu hnia khi chu alian hlup ringota helai mi hi han bi chiang le ula ake hnunglam hniak hi a sol bik ti in hre theiang hei hi apachal hniak chu ni hi helai mi hi hanen ve le teu hei hi chik takin tunai hmunen khan hanen ton teu le khang tho khan ake hnung hniak chu a sol ve thowa ma se alai hi akia lian bik ti in mu theiang hei hi apadop hniak ani hi tina hrilpia pa zela anjinga tleirol pakhat chuan apadop chu sai ngo nei se berle huai beraniam alo ti zawa midang chu anlo nui ham ham hlom ral thio bok chuan ni mai mai nang le apadop chu sai chal lian le huai tak chak tak mani se anu te ang lekin ngo toi te mai a mor po zum ve mang lawan nei thina sai rwal jinga po antla ve du ngai lova tin sai dang te ai nan kol bi khle ani mijing han bei mai pon sha ta sai jinga rau rau po a hla om ber polan niang chu a han tia ama bok chuan ti raule izui le doango kalpa hian nimle theira hian pana chemuang viewin langma se anlen ema wangin an kepe na hloka rinai nan kal thui mat rinai nan kal thui ma te ania a han ti zui le ngal zata an kal zui le ta ni muam da chen vel an kal le hnuwa chuan an hma luka sai rual thom chu an hreta mai ral thiwa chuan anaute chu ding turin an hrila vaivu chu han thama boruaka chuan an vor zui ngala midang chuan angai na hrelo zitin ano en ka hau mai hlom ral thiwa chuan kan van nei hle mai thlibeng da na fuwa kan riman hrelawani hi hria selang zong miron phin lo pon an kal chak sau to ngeyang sai hi an rim hriat na thate sin hlata ka tang point mihring rim hi zuk hre the mole atia ama bok chuan heta hian midang zong kha chulo omula thang hle le sang hunga tenen kan va bel chiang nge in ring reng lo omang chu atia sang hunga tenen chuan sai omna lam chu an pan phei ta them them mai an piamual ruam zola chuan sai chu an lo tlanuk nuk maya thingkunga lonin an han thir wang wanga chung sai rual zinga chuan a pachal ngau chuak vur to hi alo tel vea ral tanga han thlir pona ngau chu alang war vur mai bok asai om hle hian an hringe ngeya thang hle chuan thiawa a pachal so kan tumbik donem niyang kan lalpa khan sai ngau sei deuh miron honang chu ati ta khamole a han tia ral thio po chuan nie a pachal so kan bitumani yang chu alian hle maya kan kap thuzongu tangemo chu alo ti ve thuaya sai rolam hlir thira an mitle beng anlo len lai chuan an kalsan tak an thian te omnal ma chuan silai chu apok ta thuai maya an kalna lam hnu chu thlirin an hoi phok na satamai thang hle chuan engti jiang ni tamai le a han ti deuh ha maya ral thewa chuan man mo ro kan let le thuai ngai ni
kan thian te kha a padop kal thangna be ani nge yang ti pain an thian te an kal sana lama chuan man mo takin an tlan le ta mok mok mai an thian te omna hmun an va thlen le meu chuan silai ri hria tur chu om to lova sai padop in tho sa thom po are zui mak to chulai hmun chu are henare tlok tlok ani ber mai an mani thom chu an beng an chit that luat wang ni mo langsa hle in an chele nga la phim khur tak le man mo ru takin an thian te an nu chiana hmun chu an the ka tuma mu turanam lova nim pesal sul le thing tuai tliak in wa nok nuai te chu an mu thei thung hania khoyange an thian te chu anoma sai padop chu khoyange anom ta an tlan bo le to nge la hriat ni su le ral thiwa chuan thang hle hne na chuan thanga I chaka charkunga khian ilon theyangim tinan zota thang hle chuan a chak laka charkung ding chu a han chho thlir wanga theima in karing kan lon don emni ti le pan chho rwal ta ngala ral thiwa chuan isilai te kha lon pui ve kang che akak pui khi thlen huna kan thian te kobin ikuk don nia alo tia sang wong nen chuan an thanga her sekung lian zet maya chan lon ve ta thong thang hle chu charkunga chuan har sati tak chungna lon chowa akak pui thlen chho nuwa chona hanin siam rema a thian te chu kobinan ku kra iraya chu vele alona thingkung pialu ka tang chuan sai padop chuan anun le kang vu chung le khek roi chung chuan aron pan phei ta buan mai le ma se tu maron mu tak si lo wangina thinrim chu a khek roi ya abula thing le mau te chu anun chuan a phi khoma a bordar ur mai ral thiawa chuan sai padop chu hantin wanga asilai chu a met buak ta dur mai sai chu a ke malam chu a on rup maya a tluta hnuk mai sang wanga lom ta pheng chuan pathiaw ikap thlue tile anon thingkung atanga chuk ngal mai chu han tum ngot beka ral thiawa chuan vin hluk mai hian wunga la chuk halek su sai khula thilawa aron thole watang I thut na nga ya khan thureng ro alo ti thuaya athu soi pa chuan silai zen chu aso mol bok chuti lai chon sai padop chu aron chele thanta ain leng fuata aron ding chuak le ta hlol maya ading fel man o rang tia chuan a chaklama tangin thang hle silai chu aron puak ve ta dur mai sai padop chu a khe ruaya leya chuan a thlu thum le ta dup mai le ral thio te pahni chu anlona thingkunga tangnan chuk thuaya heti lai hian thang hleya po alona charkunga tangin aron chuk fel ve meka le thlen ve le asilai chu aso zui le ngal chot maya ral thio chuan sai padop luru amai chu panhnai zelin asilai do chuan atukhum lama tanga nai chil chung hian an hola sai thitur thori hrui le amit kha fuk lai chu achal dara tak chuan tin chilin an kap zui le ta dur maya chu meu zong sai padop tan meu po han tor zo rol ni to heklo le athi tur chal chang chona ke chu aleng but maya chale turam to lovin azal ta der mai ni haral thewa chuan limti ria zet mai hian tuna chuan hlau tur om to love athi to e ron kal ro le ronen ve teu a han tia thang hle le wonga te chu sai rong bula chuan dingin sai padop chu an bel chiang vela alian an ti tun kher mai wonga phei chuan pathiaw hetiang em alian te chu asa po kan phur seng don em ni tin han zot ngal phong maya haral thewa chuan nui suk chung hian ashingin kan phur don hlei nem kan re phip masa phut don alom tin alo changa chuti lai hin an thian te kha pil pheng phung le meng phok deuh sha chung hian an ron lang ve ta sap mai sai padop lo thitlon zu mai han mu ta ka chuan an thla muang ve ta niang chu an hlau mel po chu hlim melin aron thlak thuaya sai padop thito nu chu thinrim ti ria zet mai hian an han pet ve ar hlom thang hle chuan khaile nauteu ro thla han sa tula a thenin changel na lo la bok ro sai sa hi I chandar phut te angu khothim chiat main chanzo man ram tumila tlangwal pahni kha buknwa vakal sela kan thian dang te kha vako ula ria buk po kan son mai lo chuan tin ti tur tulang ang chu a han soi zunga tuma chu tirzui ngai ho lovin an cheta sang mai
tlangwal pahnih chu buk lam panin an kal zui ta bawk sai sa chu an han chana ria buk lama han thliar kual le vel chu buai thlang dawn riawin an hria tuiawmna chu an hla lo bawk nen chumi wanga thang hle point ria buk son mai rot ta kha ni renga an ria buk sak thar bula chuan sarep na sei tak an do phei zui maya sai sa chu lung thutia tiatin an chana an rep tlar tur maya main an han ur ta tluk mai atu zinga chuan an sai sa chhum an thuk ria po alo min thata boka puarel evin sai sa ne duk thuan chun ei ta hlom cho ei kham vaibel zo an thut mon lai chuan aral thewa chuan vaibel pakta talpa chuan nimin lama sai pachal ngau chuak vut mai kha karin ruwa reng mai kanlal pa la khan sai ngau sei tak miron hondo nia timin thla ta kha ni sia aron ti chuak chut mai thang hle po chuan asa lama chuan kan hlot hling tok viau to mai ma se kan ram chua chan beraro kan la ti hlot hling lo chu ni himo voin lama kan beijui le nge yang chule nimin lama kan silai thoma wang khan an lo kal hla ta dewani yanga asa kan phur pe ta lawani le a ngau tal kan lang chu voin chu mi panga in zui leila midang zongin kan sai sa la bang te kha lain lo rep sela a tha kan ti emo chule tin ral threwa thu soi chu alo tui ni pa chutianga an pasal tha te me wina an han ti ta ka chu midang te chuan anum dan tur chu chiang tok viawin an hria lo tui ni ve mo po ngai nan hrelim nowa chuminia sai pachal beile chu an tum ta ni sai tluang chu zuin sai chu anum zui le ta choma zet anum zui le ta nuwa chuan an hmalama sai thoman hreta an bengan tiri hlup te chu an hre phak ta thomi chaile thlip te po an hal tran ta hle mai phim khur takin sai omna lama chuan anin zui phe ta threm maya ma se sai chal phing tak mai chuan an rim chu alo hretlat mai le chu vele sai chal chu a khek ngal ruaya sai rual pui poin la oma hnai ti hriain an tlan dar ta chum mai an tlan thom chu thlipui tle ang mai na ri buana aram ngi ne ngeng dor thai hialani sai chal chuan aral threwa te omna lam chu aron phin phei buana anni po chu an tlan dar huklom tlema aron la man threl chu ni e hladeu fe tangin an han ka rona ma se chu sai chal chu ti mai ol sam chuan an kap thu thei bi khau lowa anni lam lain an hnai chilngam mai bik si lo an va hnai piang chuan ati dan ngai na lo phin vak zela phim khor chu angai tak zet to ni sai chalin an thoma hria rualin a hliam kol chu alo in ro saku kuk zela a khek ruaya ral thriaw te chuan thom dim takin an ve pheya an pathum chuan anin ron le zot thina sai chal hliam thin rim chu an lam hoina ron tlan phei ta chiam mai le maurop te chu aron chuleng chum mai anni ho chu andar chu maya ral thriaw chu sai mazon taka ding an yawangin aron man thelani awa ne siamin sangal basha no na khol hluya tak mai ta lut hlo maya sai chu chunga chu ding ruaw maya mi hring rim chu hresia ama taka mu thei bok si lo a thin rim chu a khek ruaya ral thriaw chu hanin siam rema sai jak do tak chuan asilai chuk tu mi win an kap ta te rengani kha chu zet zong sai chal tan mi po tor zo rolin talowa she mel zetin op ruaya atlu tarup mai le sai chal ruang bula chuan aral threwa chu zuang pheya hlado chu acham ta wang mai le asilai chu a han ka pridura a thian te chu aron tlan khom chuka an hlim kherasin sai ngau chu a sei thaina lian kher maya anin chul chok sik maya sai ngau chu lak tumin an reiken chuan an chek ta ngala an lak thak nuwa chuan non te chuan han teya anon bul chha thalai chu sumriat chu ana tling theya sai chal lian takani alung nu le thau te chun la boka an du tok bak zong chu ram sadang sahel ei chi tan nu chein an kalsan ta tok maya hlotling ti takin an buk lampan chuan an ho san ta ni an thian te an va fin le me chuan an thian te point sai sa chu an lo re fi viau to mai sai sa phurna tur bom rang ta in an lo boi mam maya sai ngau se le thaim email han mu chuan an hlim hlom kher mai tlangwal pakhat chuan hetiang khopa sai ngau se le lian tha nen chuan kho chung po luwa han nuam don takem
kan ngal pa point azu thlum thaber milo zuk ni ang le alo ti char char mai atu khuwa war chuan an bom rang ta te chu sai sare pin an ti khata lim le phur takin kholam pan chuan an ho le ta ni